Jimmy Pachuau channel ah kan lo let leh ta. Thlirtute zawng zawng a hmasain chibai kan buk cheu a. Vawinia hian Lalhmingmawi Amawi Novelty Art Gallery neitu ama in ngeiah Chaltlangah amah kawm thei tura ka awm hi ka lawm em em a. Chibai kan buk teng che. Kei pawh ka lawm lutuk e chibai. Ka lawm e. A hmasa ber atan introduction khawngaih takin inchhungkua te i lo pian leh murna te leh fa te engzah ngei neih tih te pawh kha min hrilh theih chuan a va lawmawm dawn em? Ka van lawm tak em? Min kawm i duh ve vangin ka lawm em em a, hei kawm tlakah min lo ngai te i channel a hmuhnawm ka ti a, hmasain ka hming chu Lalhmingmawii a ni a, artist hmingah hian Aamawi tiin ka indah a, amaherawhchu hming hi ka ngah em em a, ka naupan laiin LME Champhai te kan lo awm kual a maw? Chungah chuan LME tiin min ko a, chuan hetah Mawitei Hmingi tih te khan min ko a, amaherawh chu mi ina min ko se ka duh dan ber chu a Mawi hi ni ta a ni. Ka artist hming midang ina min lo recognize na maw artist ka nihna anga mi ina min kohna leh min hriat dan a ni a, chu chu ni ta se. Ka pianna tak hi chu Serchhip daih a nia, ka nu hospital a thawh laiin ka piang a, ka pa te hi Chaltlang a ni a, i ka pu kha rah si hmasa a ni emaw? Chuan ka nu pa hi Kawnpui Lal Pu Khawma, MC Khawma kha a ni a, chuan tilaiah ka pu, ka pa pa kha chu Thangchhingpuia rah si hmasa Chaltlang mihlun an ni. Chuanin fa hi pali Pathianin malsawmna tha tak tak min pe a, a upa ber hi kum 24 a ni ve tawh a, a te ber hi kum 15 mipa hmeichhia mipa hmeichhia ni pali ka nei nih chu. A ropui hle mai. I pi leh pu te an ropui zia te, Kawnpui lal te an lo awm reng mai tih te kan hre leh zel chu ropui ka ti. I van nei hle mai tin fanau ro chan malsawmna pali lai i lo nei te pawh chu a va ropui em tiraw? A lawmawm tiraw? A lawmawm hle mai. Artist han inti ila, lemziak mi ka nia, artist angin min min hmuh nge chu ka hre lo a, amaherawhchu i I tlanglawn a kan insaina artist han intih kha chu maw Bishop tuna Stephen Rotluanga maw kan Bishop hi i Champhai Holy Cross Hostel a kan awm laiin 1987 chho vel khan Father a ni thin ni. Chuan kan Father a nia chuanin hostel ah hian kan unau thum hian kan awm thin maw. Chuan chungah chuanin milem mawi deuh deuh hi ziak thin a hei School function ah te hianin kan school back stage chei nan te khan a lem ziah kha an hmang thin a nih chu. Chuan khang ah khan ka milem ziah eng nge ni hmuh hmasak ber ang a nih chu maw art khatianga paintings te chuan artist ka hriat hmasak ber chu Bishop a nih chu. Chuanin ani tang khanin tikhanin hei ih ka lo tui chho ka ti mai. Lem kha ka ziak reng thin a, chuan school ah te hianin milem hi ka ziak reng a, kawr lem, bengbeh lem, pheikhawk lem maw thil chi hrang hrang lem hi ka ziak a chuan khang lai te khanin hei class two lek lek kan la nia. Lunch te ka lei thin, ka thian ten an thleng a paper ten a chang leh i lunch te min pe maw sawhchiar plate khat te chuanin khang kha ka thian te thenkhat hei kan inbiak leh tun hnuah hianin Holy Cross a ka luhpui te nen hianin kan inhre thar leh a nih chu maw tun hnuah kan sawi chhuak a then chuan an lo la hre lutuk ka lem zia kha lunch pawh hi ka va in play vak peih lo ka play ve ber pawn hei lung no ah milem te ka siam blade khan hei kan curve a te khan kan siam thin sofa lem ang chi te chuanin khum lem tih vel aw naute lem te kha kan curve a khang khan ka ti chho a chu Khatiang kha nia chuanin artist kan han hmelhriat chho a, ka hmelhriat chhoh dan pawh Pu Tlangrokhum hi maw kan Pastor Rev. R. Lalthanmawia khan Chaltlang biala awm lai khanin chawn rawn ei an chhungkua hian chuan ka drawing book te kha min en sak a ni. Khangah khanin e i van thiam em em ve i hmasawn zawk turin I artist hmelhriat i ngai nih hi tih khan Pu Tlangrokhuma hnenah amah ngeiin min va hruai nih chu Mission Vengah awm lai khan chuta tang chuanin ka in practice ve tlem tlemin amaherawh chu regular takin ka kal thei lo a Pu Tlangrokhuma hnenah khan a chang changin ka va kal a a lem ziah te ka va en a maw a bulah ka va inchhawp ve a hei kar Tam chu ni chuang lo amaherawh chu khami rei lo te chhung khan Pu Tlangrokhuma hnena ka kal chhung khanin thil tam tak ka va thiam ve ka hriat phah a ni. Chu chuanin ani pawn i inhawng takin hun te min lo pe maw? Chuan chumi hnuah Pu Arthansanga kha i min introduce ta Pu Tlangrokhuma'n a hman vak tawh lo vang khan chumi a i ka eng nge ni i ka tih chho atang chuan tikhan inspiration thar kha a rawn awm chho zel a nih chu a thui lutuk a han sei nghal vak dawn chuanin tiang ang kha ka. ih eng nge ka kal chhoh dan leh inspiration ka dawn chhoh zel dan chuan artist senior zawk te leh mi dang dang tikhan ka hmelhriat chho zel ta Pu Rosiamliana te leh mi dang dang khati tang khanin hei ka ih eng nge kal dan te ka hria a inspiration hrang hrang ka dawng zel nih chu maw. A ropui ka ti a, ni e ih i painting te hmun hrang hrangah kan lo hmu a, a mawi zia te engtiangin nge hetiang tak maia i idea i rawn nei chho tih te i painting in tih dawn hianin i eng nge ni i mitthla atangin thil i hmu thin nge nia engtiangin nge hetiang taka i rawn special thei dan teh te hi min hrilh thei em? A special vak a mi. Special ka ti a chhan chu eng nge ni kan tih ang i hei i hmeichhia in I lukhum an khum ta hei chair kan chawi lukhum maw khang an tih te behind the a back ground ah te khan eng eng emaw hi i rawn siam chhuak thin a hei hi chu Mizo ngawih ngawih a ni tiin a leitu tan pawh ih khawi ramah pawh hmu ila hei chu Mizoram a ni tih ten ih kan lo notice thei a ni chu maw kan han hre nawlh thei a ni chu connection khang kha engtiangin nge kha mitthla Engtin nge kha idea hmang i hman chhuah dan kha min hrilh thei ang? Ok, i maw i hei idea chu chu maw i artist kan nih chuanin a tirah ti teh ang ah kan tih tirh chuanin mi lem ziah sa atangin idea kha i kan zawng ve nih chu ti mai ang i kan senior zawk te entir nan hei i ka ziah tirh chuanin i scenery te ka ziak a hetah artist tu tu maw ziah ang te kha ka ziak chho a chuanin mahse Artist tak tak nih kan tum chuanin mahni originality a lo ngai ta a ni. Chuanin internet ah kan han en a, ih mi ziah sa ang ziah hi kei chu ka duh lo a. Chuan keimahni chhungrila originality phawrh chhuah kha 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 a pawimawh ber a nih chu. Chu chu kan ti ka ti chho ta chuanin ih ka feelings te leh eng nge ni object te pawh kha entir nan ih triangle ringawt pawh khanin ih lem ka ziak a nih chu. Hei triangle hi chu ih a chung zawnga awm leh a hnuai zawnga awm kha khami ang kha a chung zawng hlai ang kha mipa symbol ah ka hmang a a chhan chu mipa chuan dar a lian a an mawng lama zui a hmeichhia chu kan dar a te kan mawng a ar a ni khatiang ang kha ka painting ah pawh chuan awm nual ang a khatiang ang Form hmang te khanin eng nge mipa leh hmeichhia kha mi gender te ka thliar a chuanin keimah emotion ka pho chhuak a tiang khan ka try a chuan chumi bak chu thil dang dang ka try chho a chuan umm hei eng nge kan traditional thil kan culture lang thei tur ang ber khanin tih tha in ka hriat avang khanin ih Kan i ka thil ziah ah khanin connection awm thei tur leh ka Mizo mipui ah mipui te leh heta khawvel hrang daih ami tena hnam dang tena maw hei chu Mizo a ni tih an hriat theihna tur leh khami ang tur zawng khanin tlemin kan ti kual chho tan ta a ni. Chuan kawtchhuah ropui a khi i vangchhia maw khita kan pipu te sul hnu i kutchhuak maw ropui tak tak khi lungker khi hmang khianin 2011 atang khan kha kha kan ti chho a, chu ka tihna chhan pawh chu i workshop hi Lalit Kala Academy leh Art and Culture te khanin workshop hi an an huaihawt a nih chu. Tah chuan ka tel a, i culture thil lampang ziah ngai an tia i Eng thil eng thil nge eng nge ni kan ziah ang aw tih khan kan ngaihtuah a ni idea kha kan nei lutuk lo ta traditional thil vel kha maw chuan Mizo hianin traditional art vel hi kan nei hran lo nih chu chu puan tah te ih hnang tah te khatiang painting kha kan nei lo nih chu lungker te kha kan ti leh tawh si lo a bel ruak te maw kan ti tam lo nih chu khatah khanin ih ka painting ah khanin thun chhoh kha ka duh ta. Chuan chumia ih ka ih vangchhia te khatiang lungkei pawtial motifs ang chi te kha mi design a a pattern a kha khang ang kha ih slide show an rawn ti nih chu maw chuan kha khanin min inspire ta ka ziak ta nih chu ka bul tan na chu chuan Mizo puan te nen khan tikhan kan ti vel a chuanin chumi tum chuanin ih artist pakhat thiam deuh mai hi a awm a, kan ziak ve teh ang a tia mawi lutuk hian a rawn ziak chhuak a, chuan kan rawn uar chho ta nih chu khami kha motifs a kha khami atang khan a hma chuanin maw khami vangchhe motifs ka ti mai a, kawtchhuah ropui motifs a khi ih a lem anga ziak tawp a lung lem anga ziak tawp an ni lo chuanin umm An painting chei mawi nan ti mai ang ih a elements a kha an hmang tam lo nih chu maw. Khami kan han hman chho khanin tikhan kan intih hmuh chho zel pun thlengin chuanin workshop te kan han tia ei SIRD nen tangkawpin tilai a Art Novelty Gallery Ah workshop kan tia terracotta and sculpture te wood carving te vangchhe khaw hmunah ngei te vangchhe mipui te nen te kan han ti a khatiang khan kan han ti chho a nih chu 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 keimah pawh hian tunah hianin ka art dang hi ka ngaihlu lo e ka tihna ni loin hemi hi a pawimawh ka ti tlat a nih chu kan hnam thil a nihna hi ih kan pho chhuah tam a ngai ka ti a mi dang dang pawh hian an rawn uar chho se mahse ih a pawimawh chu mi idea lak hi a huat thla la awm thin a original idea nei tan khan Mahse anmahni own signature style ang khan develop tho se. Kei pawh ka signature style in ka kal ta. I khatiang ang khanin hei enge kan concept a te pawh kha chiang ta ila maw. I amaherawh chu hei inzir chianna tur hi a tam lutuk ta artist nih chuanin kei pawh thil hi ka hre lo lutuk a i Mizo history te pawh tikhan ka in hai leh a thil i a hre zawk te ka rawn a maw. Khatiang khanin ka art work ah pawh khanin i theih tawkin ka chang a nih chu khami zawng khanin oi sawi tur hi a tam lutuk a oi vekhat ai chuan sawi sen a ni lo chuan hmeichhe lampang ka ziah thin lai khan maw i hmeichhe dinhmun hi ka ziak thin nih chu Pu Hruaite khan vekhat chu chanchinbuah hianin min rawn thai sak a i Mystic song tih kha ka ziak a maw painting ah khan chu chu hmeichhia te ih nge ni kan nun kawng khami kan zin kawng vel kha ih chanchin pawh kha mawi deuh khan min rawn ziah sak tawh nghe nghe a kan ka hmeichhe keimah ih chanchin bakah enge ka thil tawn maw ka experience bakah khanin ka hmeichhiat pui te experience hi ka ziak lang thin a nih chu an feelings kha ka tawm thin. Chuanin ka painting thenkhat hi chu sad deuh deuh a awm thin ta. Ih khang kha hmeichhe thenkhat ina ka ka studio ka gallery an rawn kal te hian an lo feel ve thin. Kids Den principal ah Miss Ruth-i maw Ma'am Ruth-i pawh kha vawikhat chu ka painting hi a en a u a mawi ka mittui a tla i thil ziak hi a ti. Ka feel tawp a rawn tia chuan midang pawn an ti thin. Chu chu nia hei emotion mihring human emotion kan ti hei mihring ina kan chhungril kan phawrh chhuahna a ni ta kan art hi. Tunah pawh hianin aw thil dang dang pawh hi tih hi ka chak ngawih ngawih ni chu chu keima feelings bakah thil dang hi ka ti chak ta a ni. Amaherawhchu tuna ka kal danah hi chu ka culture leh tradition thil kha pho chhuah tam a i vawrh darh phawt ka duh. Chumi zawh chuanin hei keimah duh duh kha ka ziak leh ang maw? Ka ka la zalen lutuk lo kha inti tuna ka dinhmunah hian ka kalphungah hian. Tin artist ka nihna angin i survive a ngai a, tuma khan mi rawn finance reng thei dawn lo. Mi duhzawng hetah mi duhzawng ka ziah tam a ka hralh tur ang te kha ka ziah tel tho a ngai. Chumi rual chuanin ka feelings ka phawrhna hei ka diary a ang a nih chu i kan lemziah te hi tam tak phei hi chu mi hmuh kher loh a kan sketch book a kan ziah te awm ta i kan phawrh lem lo a hei kan studio kan thuh ruk ang ti mai ang kan han dah tawp te awm ta a ni hei sketch book hi ti daih la maw i artist chuan kan sketch book hi kan diary ang ve a nih chu mi ina kan kal te artist pui te emaw ah mi artist ina kan va len te khanin an an sketch book te hi hawn tawp loh tur tih kan sawi lang lutuk ka duh lo lutuk hi nia ka ti ngai lo a hei ka fate diary pawh hi dawhkan awm se ka chhiar sak ngai lo ka hawng ngai lo khatiang ang khan kan sketch book hi i min respect sak Nangni chuan rawh si ka nangni ti chuanin i ziakin story in siam chhuak a Mi tam tak chuan kha kha kan pha lo a ni. Amaherawhchu nangni painter ho painting lama thiamna nei ho chuan arts lama special ho chuanin i i thu kha i arts in in rawn ziak chhuak thin a, a lem hian in rawn ziak chhuak thin a. Chu chu a taka keng chhuaktu Mizote zingah nangmah ngei i nih avang ten ka ngaisang che a, chuvang pawha ni e inkawm pawh chak em em ka nia. Tin, a bik takin Mahni lawkah khanin International Times Square khami englovah teng te khanin i thlalak te kha kan hmu a, i engtin nge khang te kha i thlalak te kha an awm nawlh nawlh mai tak te kha a ropui ka tia kan chhuak lutuk che mahse kha kha hre lo tam tak an awm dawnin ka hria a, chuvang chuan nangman han sawi fiah la khang te pawh kha tiraw. A Pathian hian min kaihruai khawp a maw? Ka chanchin hi sawi dawn ila a thui lutuk a, a bul atang ka sawi dawn phei chuan hun hian mi daih dawn lo nih chu tihian kan sawi deuh pawp pawp mai anga activities hi Pathian zarah ih kan han ti chho ve zel a mahni tawkah leh thiante artist te leh sorkar tanpuina te mi mimal min khawngaihna te sponsorship maw he min pe thin ta khangah khanin activities hi ka ti ve thin nih chu hei ah mi tang mi tam tak chuan a fahrah te te min tihsak mai theih amaherawhchu Mizoram dinhmun angah chuanin Pasha te te bul tan kha ngai ve ni chu tui far khat. lek khanin bucket pawh a ti full thei nih chu maw a far fep fep khan khatiang khan ka bul tanna chu ni a ropui chuan ka tan miah lo a tunah pawhin ka ropui ka inti chuang miah lo nih chu amaherawh chu ah Times Square a ka thlalak lan dan erawh hi chu hei online exhibition te kan han tia covid hun lai khan maw activities hi kan ti ve nih chu show kha kan ti ve a chuan online khanin ah khangah khanin Artist kha kan in communicate tha lutuk covid lai khan maw activities kan tel nasa lutuk a chuan mi pawh kha min sawm nasa ka tel a tikhan chuan show nei ve hi tha in ka hre ta chuanin khang hun lai khanin maw i sawi daih ta ila love revolution kha nang pawh i involve kha Ruth Hrangcheli kan thiannu khanin i a rawn i ti chho ta a mi rawn phone ve a ni maw khang khan engtin nge mi rawn promote ve la kha a tia video te clip te insiam anga a rawn tia a ni mahse video siam a khatia tih rawng khanin a concept ah kha ka man chiah lo vang khanin ka va bia a e hei Ruth ih love revolution hi ih support theih dan vak che ka hre lo a amaherawhchu ka support theih dan ber che chu tunah hian international online exhibition buatsaih ka tum a chutah chuanin ah I love revolution hi a theme ah ka lo hmang anga chu chuan ka support theih dan ber che ka tia. In nangmahni message te pawh kan dah kha anmahni message te pawh page ah ka dah ve a ni. Chuanin kha bak chuanin puih vak ngeina ka hre lo ni chu maw enge love revolution kha concept chu hei a hming kha hmangaihna a ni maw kha kha pawimawh ta bul tanna kha Ruth-i pawn a rawn ti tha kha ka ti lutuk a chuanin khatiang khan bul ka tan chho chuan khami a kan show ah khanin Michael Lamb i top art consultant pakhat hi New York a mi te kan in kan in communicate kual ta a ni maw an ni te ho te Gloria khi Singapore te khang ho kha ti khan kan ti chho kha min support tha maw thil dangah pawh kan thawk ho char char a thil hi maw hei an duh official rep rup kher lo dil se hian kan in dawr thinlung in kan in trust a chuanin i messenger te i whatsapp te email ten kan in communicate mai ta hei tunang lai chuan social media te kan hmang tangkai ngai maw kha kha i khatiang khan kan tia tikhan kan ti kan ti chho kha hei thawk tha min ti ni chu chuanin Indian ambassador khan min dah maw an mahni program ah khan kha khanin keipawn i enge ni participant ka hmuh sak thin. Ram hrang hrang a mi an i an activities ah khan kha khatiang ah khanin i 100 female artist i khang vel kha program awm ta chutah chuanin ka thlalak kha tar chhuah ni ve ni chu maw paint khatiang a artist chi hrang hrang tel ho kha tikhanin mi chuan fee te an chawi a kei chu ka telna reng reng ah hian maw fee chawi lo zelin min tel thin a tikhan hlawh te ka nei. Khawvel ania kha kha Worldwide a nia. Khatianga i Times Square ah meuh i thlalak an han pho chhuak kha ropui ka ti a, tin chawimawi tlak an chawimawi ah ka ngai a, i Zofate hian a mawi hi chawimawi nachang kan la hre lo a ni mai thei a, amaherawh chu ani hi example ah kan sawi lawk ang a, i ka thawi ka sawi hi tuman huat thu ah lo ngai lovin leh i inngaihdan a nih loh ka ring lo va, a chhan chu ani hi America ah te emaw i UK ah te emaw awm ta ni se a dinhmun hi sang tawh viau ang. Amar chu Mizo ramah a awm si a, kan ram a la naupang a, kan la te a, kan duh angin kan la invawrh thiam lo lai te hi i pawi ka ti thin a, aw i i thiam i skill zawng zawng ka hmuh hian nakinah hi ka rawn pho chhuak vek dawn a, in lo thlir dawn nia a bon lutuk i a painting a arts a turu zia hi ka rawn dah lang vek dawn a ni. Chuvang chuanin full support hi rawn pe vek ru tih kha ka sawi tel duh nghal nghe nghe a. Tin, khami tum khan kan ti leh lawk ang a, khami covid lai khanin i mi engzah nge khatiang a tuma i exhibition nei tur khan i arrange tak ka total Kan tam awk erawh aw, zahnih chuang kan nia maw kan i a mak ve lutuk Kan publish a maw? Kan hah lutuk a ka team te pawh kha maw ka naute ho khan fel a nih chu. I khang lai khanin Jonathan-a te, JV Lianthansanga te, Jeremy te leh Mate te te ho kha kan thawk a ni. Tikhan hei enge a buaithlak online a nih chu har lutuk i phone te email kha check reng a ngai a tikhan kan han publish kha mi khan an response tha lutuk a 37 countries within 2 weeks pawh tling lo ah kan hmu Kha kha ropui ka ti lutuk. Chu chu chuan an tam lutuk kha catalog ah kan leng dawn lo kan tia maw CK Hyundai leh Samuel a kan nau pakhat dur tlang a mi maw i vakul hemi design. Thin graphic designer kan nau ania khami leh Monai khan min sponsor a hei sum chu a tam lo mahse khang aw khang sum kha ka nau te tan ka hmang zo vek ei leh in leh an graphic design tan kei chuan cheng khat pawh ka chang lo nih chu mahse ka van nei maw i Pu Robert Romawia Rawite minister a nih lai khan sir hei chutiang khatiang chu ni a i chief guest ah min tansak ta che ka tia beisei pawh engmah ka va nei chuang lo maw. Chuanin kan ti hlawhtling a, publicity kha a tha a, chuanin hetah state danga rawn tel ho khan min support tha lutuk a, chuanin Jammu and Kashmir lampang chanchinbu ah chuan sawm chuang ah ka lang ang a, anmahni pawn a hard copy te min lo thawn hial an fel lutuk, chuanin ih khang ang media ho ah khan min cover tha maw, chuan Pu Robert-a chanchin te pawh kha hei Assam ah te pawh hei enge aww Sunday newspaper angah te khangah te pawh khanin an rawn pe a tih chuan Pu Robert-a khanin a hnu khanin thawhlawm ka lo thawh ve nge tia pawisa fai tam tak kha min pe ve nih chu. Chu chuanin kan hahna te kha hei ih enge a blessing ka ti aw pawisa kha ka beisei reng reng lo ka beisei lo amaherawh chu ka naute ei tur enge an hah man tlem azawng kan hmuh kha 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 ka duh ve tho nih chu keipawn maw. I thawhrim rah Lalpan a hria a. Mi sponsor dil te hi maw a inthlahrun a awm tawp. A rah chu Lalpan a lo malsawm che a ni. Chutawrh lehlamah. Khami online hnu khan maw after one year gap a nih chu a kum hnihna ah khan kan ti leh a maw online tawh loin offline in chumi pawh chuanin kan publish leh a Millennium Centre a kan tih ah khan 37 countries kha kan hmu vat a nih chu rei lo te ah chuan kan close a min rawn dil leh sup sup a hnu khan deadline tih tawh chuan kei chu close tawp. Midang kha deadline kan tih tawh hnu kan hei kan close tawh hnuah maw last day hnua ka lak leh chuan mi in min zah lo ang ka tia ka naute tak ngial pawh ka la tawh lo Mizo kha maw chuanin a hun line report lo chu ka tia chuan a hnu khanin 40 kha kan kai nih chu ka duh chuan 40 countries khan ka ti thei ni hnih khat lek chhung khan mahse kan close tawh hnu ka lak chuanin 37 tho ai khan 40 tih chu it awm ve ania mahse ka naute ka thawhpui te leh Khami a tel tur te khan i rules kha ka zawh keimah berin a ka zawm loh chuan nakinah ka activities dang min zah lo ang ka tia ka ka khar a maw. A ropui mange te Millennium rawh u. Centre ah kan tia mi thahnem ngai fel tak te sponsor tu te kha an tha lutuk a maw tikhan i kan tlingtla a amaherawhchu chu thil tih har lutuk a to a maw thil tih ka pawisa hi ka chawi belh teuh teuh zel mahse ka painting te kha Pathian zar ka hralh a Pu Hawla kha Chief guest ah kan han sawm a min promote tu em em a nih vangin ih min rawn kal sak a ti khan ka painting te min dawr a khang min dawrna kha kha khan ka expenditure mi cover leh a. A va ropui em tawh ih a lehlamah Pathianin engkim a hria a i thil tih tum te Lalpan a hria a, midangte tana malsawmna i nih chian zia ka hria a. Vawinia Zofate naupangte tan school te inbuatsaih a, painting hi i khawvelah thil tih tlak a nih zia te hrechiangtu i nihna avangin i naupang Zofate i kaihhruai i tum a, theih tawpin hma i la zel a ni tih te pawh i ka hria. Kha kha nakinah kan sawi chhun zawm ang a, engpawh ni sela tun atan chuanin i thil pakhat kan zawh lehna chu duh che chu i hlawhtling kei chuan ka ti lo thei lo va, i vawinia hian sum leh pai i la lut ruih ruih lampang Ai mah khan i hlawhtlinna nia ka hriat chu i thil tih te reng reng i pakhat pawh i left out awm lo ka ti tawp mai ang kei chuan ngaihsan miten a rawn kal tawh piang chuan hei kan phu zawk vek aw i gallery lut lo hi chuan an hre dawn lo va i gallery rawn luh chiah hian i nangmah mimal Pathianin malsawmna a lo pek nasat zia che I kan hmu thei a ni, kan lawm ngawih ngawih a ni chu keimahni lam kha i nangmah hnena lawm thu rawn sawi vak kha kan thiam lo mai thei a, mahse kan thinlungin a hmu a, kan hmuhpui che ropui ka ti lutuk a ni. Chumi he i kawng i line ah hianin i enge ni mi pawimawh tak tak an awmin ka ring a, i line ah hian Chungah te chuanin eng nge ni tu tu te nge ni a, i hlawhtlinna kawngah hian nangmah tana mi pawimawh tak tak pawh an awmin ka ring a, chungte pawh chu sawi chak ka ring a min lo share la. E, sawi chak zawng tak a ni. A hmasa berin Pathianin a mal min sawmna hi kei chu thiamna pawh ka nei lo a maw? I hemi formal institution ah hian ka kal lo nih chu Pathianin a talent min pek liau liau a nia. Hemi ah hianin a hmasa berah chuanin ka nu tawngtaina, ka nu hi tawngtai mi Pathian ṭih mi a nia ih ka pa in min awm loh sanna te pawh rei tawh a mahse vawiin thleng hian ka nu hian tawngtaina nen thu tha hi min hrilh thin a maw. Keimahni pawh hei fel loh chang kan nei mihring chu mahse khang ah khan ka nu hian min encourage a ka thil tih zawng zawng ah hei program kan neih zawng zawng ah a hnatlan te khatiang ah khanin hei min puih vek a chuan Pathian hian min hlan reng a. Nitin zing atangin maw? Hei hi niin ka hria a nih chu ka hlawhtlinna pakhat hi maw? Chuanin chumi bakah chuanin hei nachina ka sawi tawh kha pastor ei bishop atangin bul ka tan ta nih chu Pathian mi Pathian rawngbawltu chuan min kaihruaitu hmasa ber chu khami ka art journey a khami min hruai chhuak tu chu kan pastor a ni leh a. Chuan chumi hnuah tiang khanin thil kan ti chho zel a, pastor hei painting te kan hralh chho nih chu foreign foreign art collector ka neih hmasak ber hi pastor tun thleng hian an rawn kal chuanin min tlawh loin haw ngai lo a, chuan chhungkua angin kan in en tawh Germany mi pastor an nia maw. Andreas te an nia, Lilo nen hianin chapchar kutah te pawhin ka kalpui hlawp hlawp. Khatiang khanin chhungkaw in kan awm a, chuan ka painting hawn lo hianin an rawn an kal ngai lo an rawn kal chuan kan rawn tlawh dawn che an tih pawn thlap thlapin an rawn kal a tikhan midang an rawn hruai bel a. Chuan tunah pawh painting order leh ka la ziak lo, ka la ziak hman ngang lo maw an rawn kal leh tan. Keimah bakah ka ka naute painting thlengin tikhan an hawn. Khatiang khan nia min promote a duh Pathianin mal a sawm ang che min tia maw. Hei kei hi ka insawn hnem tawh lutuk a. A tirah chuanin ka bul tan leh dan a kha chu maw tihanin ih studio ah nau awm pahin ka fate awm pah khan ka ti ta a ni. Ka ka hralh a mi min khawngaih a tiang ka englo chuan ka hralh zel a dawr ka tia ka dawr ka nute inhnuai kawng anah ka tia 15 square feet vel lek a ni chu maw feet 15 bial lek a chuan ka thang zel a kan building kan lo nei ve mahni pualin chhungte zarah ka nute maw tiang khanin ka ti chho a chuanin ka thang zel a chuan mi building lian tha ve deuh ka ka luah chho a tikhanin ih ka ti chho zel ta. Chutiang chuanin hei supporter ka neihna a nih chu maw khatiang khanin ka ka ti chho zel a, ka supporter pawimawh em em mai ka tih chu khatiang ti tur khanin sorkar hruaitute pawh an ngai ta leh senior artist min kai hruaitute an ngai a, ih Pu Tlangrokhuma te chu ka sawi tawh ang khanin Pu Arthansanga te Pu Rosiamliana te an ni pathumin pawimawh ka ti lutuk a artist ah chuan chuanin A bak kha chu department heads ang hei art and culture directors te pi Bawichhingpui hun lai maw khang khanin Sanghnih kum khanin workshop an Terracotta sculpture and workshop Terracotta khami ih ih kan nei ta Terracotta and sculpture workshop kha khang khang atang khan bul ka tan chho a chuanin khami ah khanin ah min promote chho zel a pu chuai lo a deputy director a pension ta maw khami te khan min kaihruai a min ih hei min fin chhuah zel a nih chu pu pu Zualtea director a ni chho a tikhan thil theih ang ang kha ka idea te ka zuk share a department ah ka zuk tlan lut tawp zel chutiang chu tih ka duh a min lo tanpui thei ngem ka tia e nangin i tih chuan a tha alawm tih hian pu Zualtea te hun lai te phei ka chuan min pui char char a nih chu maw ih world art day te kan hmang a hei sum an theih phak chin tawk angin min pui thin a chuanin aw Mimal sponsor ang chi te pawh kan dawng nasa a, ka ka sawi loh theih lo pakhat chu Pu Hawla CM a nih hun chhung khanin ka third solo exhibition min hawn sak a maw? Chu chuan sum tam tak hei min pek bakah ka painting kha min lei sak nual a, kha khan nasa takin min up a program dang ka tih chhoh phah theih teuh nih chu. Chuanin ka exhibition hmasa ber Sanghnih kumah khan mahni show ka nei maw? Chutah pawh chuanin Mizoram Art Society, Artist Society la ni chung lai chuan Pu Rosiamliana te leh Pu Rohnuna Ralte te ho khanin min tanpui a, show min neihpui a. Kei chuan idea engmah ka nei lo maw? Ka vawikhat tihna a nia. Chu chu pasal pawh ka la nei lo khang lai khan maw? Ka tia chuanin Khami kha min kaihruai tu an lo ni ta chuanin khami bakah khanin hei pi pi Nipui show ah te pawh khanin min han hawn sak a maw i MHP president nih lai khanin chuanin tikhan ka ti chho a chuan Pu Zawma MP nih lai khan 2006 ah khan fa pahnih ka nei tawh show ka nei leh ta art and culture in min promote leh ta min sponsor a nih chu MAS Mizoram Arts Artist Society nen khan. Tiang khan ka ti chho a, chuan Mizoram Art Development Society rawn ding chho a, IMPR. hnuaiah ih nodal department kan an nia ni budget te sorkarin min pe a khangah khan solo exhibition neih theihna tur sponsorship kha maw pawisa kha kan dawng thei a chungah chuan kan ti chho zel ta anih chu tanpuina kan dawng chho a chuanin hei chief guest tura kan han sawm hian kan minister fel tak tak te a kei chu ka van nei ka tia i Pathianin min hmangaih a mi Mizoram mipui te min hmangaih a sorkar hotu te pawh hian min hrethiamin min hmangaih em em a khang anmahni zar hi ka ti lo thei lo a hei Pu Zira te hun lai te ah Pu Ruatkima te maw chuan hei kan minister ho hi Pu Thanzara te khang ho kha an fel hlawm lutuk a nih chu program kan tih hian min rawn tih hlawhtlin sak thin a chuan IMPR Director thin Pinnipui te Pini Pini i maw Pinnipui ka ti aw Pinni Thangi Pinni i ka ti mai a chuanin Pi Lianpui te Pi Tetei te ho khang ho khan min promote tha lutuk bawk ta maw chuan ka hmeichhe pui te hei Pi Maria City Zuali Champhai DC nih lai khanin Vangchhe project hi hei ka han ti tan a, khangah te khanin min lo welcome em em a, ka vision a hrethiam a, min kaihruai a, i i ka kalna tur transportation te min pui nasa lutuk a fanu te maw tuna a makpa te khing te pawh min han hruai a tikhanin VC member ho in min lo welcome a, fel deuh hian min lo englo a, chuan khati khanin i thil ka ti chho zel a, ka hma lakna ka kal chhohna ah khanin mi khanin min pui a tikhan min puitu kha an pung zel a nih chu, chuan ICCR director hi Umm amai ka hriat ngai pawh ni miah lo a, i ICZR kalphung pawh chutia eng vak mah ka hre lo nih chu. Mahse i Puma Huma i IFS Puma Huma maw khami khanin i min lo recommend a maw Pu Munish Singh a a ni ta i hemi Regional Director Shillong ah a awm a maw amah chu ICCR Director a ni ta a ni chuanin i culture lampang promote ah khanin foreign thleng khan an promote thei ta ni kha chu khavang khanin ani kha a mawi hi hnathawk rim lutuk ania lo han tlawh rawh i a tia chuan min rawn tlawh chhuak ta maw chuanin Pu Chhuantea scientist art and culture a awm kha khami te nen khan a rawn kal a ni chu Robert a te nen in ka hria chuanin kan titi a chuan ka vision te ka lo sawi a ka thil tum te i Ka sawi khanin tha ti lutuk a Culture Mosaic tih kha show kan buatsaih ta maw? Chuan chu chu Mizoram atan chuanin International Art Exhibition hmasa ber ni ka ring a 2019 khan kan nei nih chu maw? March thla. Chuanin khata khatah khanin Bangladesh leh Bhutan leh Slovakia mi kha foreign mi an sawm a, chuan Indian artist ka thiannu Wahida leh Delhi a mi Monisha leh Vikas te kha Delhi artist lar deuh pahnih an nia kan sawm chhuah bawk a maw? Chu chu Vanapa Hall ah show kan nei a, art and culture te tanpuina nen khan tikhanin collaborate in maw? Chung chu ui a tam lutuk a maw min tanpuitu hi hei Pi Maria Miriam Hrangchal te pawh kha Love Revolution offline ah khanin guest of honour in kan kan sawm a, painting tam tak a lei khang te khan mihring a ti phur a nih chu artist te kha chuan mi dang dang pawh khan min dawr a ih pi Sangkhumi te ho te maw khang kha nia chuanin media hi an pawimawh tawp a nih chu media tel lovin kei chu kan inpho chhuah hei nang pawn tunah min promote dawn a ni ta inthlahrun awm viau a inthlahrun ka inthlahrung thin a maw intih lar tum te hi min tih ka lau thin a. I kan thei tawk kan rawn tihpui ve cheu hi ngai ve maw? Khangah khan maw LPS Zoom neitupa Pu Hopia kha kha visual lampangah hianin thahnem ngai lutuk mi a ni ta, film lampangah pawh i enge ni a khaipa kha a ni thin a, tun thlengin hei thahnem an ngai midang promote nuam ti chi an nia, tiangah khanin an ni te LPS te Pu Sawma te chuanin Tato te Zonet lampang maw khang ho te khan min i min Pui nasa chuan chanchin bu lampang Aizawl Post leh Aizawl Post te vanglai ni te pawh aniang chu Mapui te ho te chuanin Aizawl Post a bikin Pu Mawia te ih min min pui nasa tawp hruaite te ho te maw chuanin ih enge Mi dang dang pawh khan nih chu maw min pui nasa lutuk a khang khan min ziak a, khang atang khan mi min lo hre darh ve zel a, publicity tha mi dang dang ma rem a ti pawh maw. An hming ka sawi vek dawn chuan a seng dawn lo mahse sawi ngei ngei ka duh chu maw hei i lehkha thiam mi fel tak tak Mizo in kan nei a maw kan society hi in hmangaih thiam deuh kan niin ka hria mi dang te promote nuam ti chi kan niin ka hria. Tah chuanin kan lehkha thiamte hianin art pawimawhna an hrethiam chho nih chu an tunlai tawh a maw? Kan officer tam tak a bikin MCS te, MCS rual ho hi min promote tu kan sawi lo thei lo. Pi Apui te, Pi Marei te, Pu Lianzela te. Pu Tlawmloa te, Pi Amtei te maw, Florence Amtei te khang hrang hrang khan min min promote nasa a nih chu. Ih painting hi min dawr nasa a, kan painting kha mikhual te leh officers te gift atan te an rawn lei ta a. Chuan hei keimah hi ka painting a nalh vang pawh ni chuang loin ka thawhrimna min tawmpui thiam, min hrethiam a mawi promote a ngai e ih lo ti ve chang chang sia tih hianin hei tiang kha min rawn dawr a, keima lemziah khan a lo daih lo fo ta, khatah khanin ih puih ve ngai chhawng ka thiante ka promote ve leh chhawng a nih chu, tiang khanin gallery te an lo nei lo a, mi tam takin khangah khanin ka gallery ah te space ka lo pe hram hram ta, ih ka nei ka nei lian lo a gallery chu amaherawhchu Ih mahse ka neih chhunah khan midangte ih enge ni dream kha ih lo fulfill tir ve nan maw ti mai ang hei ah ka lo pe ve te khanin an work te ka hralh sak ve bawk ta tih ang khanin in manage na tur te pawn tikhan thil keimahni pawn ih kan lo buaipui chho ve anih chu maw tiang ang khanin ih tin ih Eng nge ni wall painting, mural painting kan tih sawrkhar thilah te pawh nasa takin hei min pui nasa a, ih hna te min pe ve a maw? Khangah khanin kan lo in to delh chho zel a, kan chet leh zelna tur, hma kan lak zelna tur kha min pui nasa a nih chu. Chuvang chuan hnam dang hnena pe lo a, keimahni Mizo artist hnen nge a min pek kha, khang kha leh thawk rim te Min promote duhna rilru an put kha maw? Kha kha i lawmthu ka sawi duh a, officer tak tak midang pawh sawi loh ka ngang. A ropuiin a lawmawm tak zet zet a ni tiraw i hlawhtlinna ah hianin ni e, tuna kan sawi ang khanin zavai chuan i kan sawi seng dawnin a hriat lova, engpawh ni sela sawi hmaih te pawh kan awm a nih pawhin min lo ngaidam ula, sawi hmaih te hnenah pawh khan lawmthu kan sawi vek a ni. Kan sawi tawh ang khan kei hi London lama awm ka ni a. Tin, artist tam tak mai eh painting thiam tak tak te ih ram hrang hrang atang ten Thailand atang te leh ah khulai English mi te pawh ka lo nei ve a, an gallery te kan kal thin a, an ropui zia leh an hlut zia miten an hlut zia te eh ka hriat hian ih eng nge ni kan Mizo hmeichhia hetiang taka painting thiam engatinge ih kan upgrade lovang tih hi ka thinlung a lian ber a nia. A chhan chu painting pakhat sap rama ih an lei to zia te ka hmu a, ah a kal te chuan in hria ang a, tin youtube ah te pawh han thlir ta ula painting man te pawh han crawl ta ula in hmuh theih ka ring a, khang man ang tluka ih lemziak thiam eh hetiang ang hmeichhia zofa tena kan nei helaia India rama tuna Mizorama tlawm tak taka an kut hnu kan la lei thei hi lawmna chang hria ila i lei sak sup sup ang u tih lai hi ih ka ngaihtuahna lian ber a nia a chhan chu tuna kan lei sak loh chuan nakinah chuan a mawi signature ringawt pawh hi a la hlu dawn lutuk hi keimah hian ka hmu chiang em em mai a ni. Chuvang chuanin a painting hi nakinah hian a la to dawn lutuk a, nakina i lei chuan a to dawn tlat, a tlawm lai hian rawn lei thuai thuai rawh tih kha ka sawi duh nih chu. Midang te hian i an van neihna i hei rawn chhawr tangkai se tuna kan inkawm mai ka duh a ni. Ka painting hi foreigner in an lei te, Mizo i foreign a awm te, Becky te ho te pawh hian min dawr thin a maw, hmun hrang hrang a mi ho hian ka Mizo puitin fel thei lutuk i foreign hmun hrang hrangah min dawr nual mai. Chuanin mahse maw min hrilh thin chu a painting man a frame man a to ka tha na thei lutuk. A ni ngawt ang. Mahni ah USA ah ka kal a chutia in sawi zawkah chuanin Pari hen kai te inah ka kal a, i painting mawi tak mai kan hmuh kha ropui hi ka ti lutuk a, khatiang te te i Zofa tena i enge ni khawvel pawnah in painting te pho chhuahna chang kan han hre ta zel te, hei hi tu painting nge khawi mi nge an han tia, a mawi ania Mizoram ami kan han tih te, ih khei kan sap thian te lakah khan kan chhuang ve a nih chu maw, u maybe why can't she do it for me as well te an rawn ti nih chu maw, ka tan hian engati an rawn paint ve lo te an rawn ti a, in duh zawng te in la sawi anga in la tih tir dawn nia hi ka ti mai thin a. U Henry emaw ka Padomia fapa ania Henry hi Aw Henry Vangchia. Aw yes. I englo ani kha maw min duhsak ve lutuk a idea hi a rawn share a, a bangah khawn a tar ve maw chutiang chu ka duh a tia chuan kan zuk inthawn vang vang a, chuanin pawisa mi rawn thawn dawn a keimah pawh ka tal buaina chu maw ka hming hi Lalhmingmawi tiin ka dah tawp, ka hnam hming ka dah lo nih chu Hmarzote kan nia. Ih ka nu Ralte Siak hian ka pa hmar zo te ania maw hnam ka dah ve lo ka unau te chuan an dah a chuanin second name ka lo nei si lo va U Henry khanin pawisa mi rawn thawn thei ta lo a chhan chu surname a awm lo an ti anga Mawi tih khan ka split ta affidavit te khan ka englo a chuan. Ka zuk kan in pe thei chauh. Ani Tiang khan chu chuan ni mahni chu. ah pawh ka thianpa zawh te lem lo ziak rawh a tia ka la ziah sak lo. Ani chu kha kan inkumna atangin kan sawi leh duh chu ni e i tunhma khanin i Lelte magazine ah te leh a Vanglaini te pawh nia kan chhuah thin a kan sawi thin a i Mizo te hian surname dahna chang hrelo hi kan tam lutuk a Hei hi ram danga kan awm hian harsatna kan tawng fo thin a ni. Chuvang chuan he kan inkawmna pawimawh lutuk kal tlang hian ih kan naute thangthar lo piang leh zel leh lo kal zel tur te hian an la mamawh tur chu surname neih vek a ngai. Mizo ka nih chuan ih amaw mihring ka nih tawh chuan surname nei tur ka ni a, surname nei loh hi khawvelah mihring an awm tur a ni lo tiin sap ho hian min lo ti zak thin a nih chu. Chuvang chuan Pachuau i nih chuan Pachuau dah ve thin tawh la, Sailo i nih chuan Sailo dah ve thin la, Hmarzote i nih chuan Hmarzote dah la, Bawitlung i nih chuan Bawitlung khatiang khan kan hnam kha, kan surname kha kan dah theuh kha a pawimawh a ni. Ram danga kan kal hian a pawimawh em em a ni. Kan zahna veng veng, kan hnar ti liantu fo hi i surname kan lo dah loh thin vang a ni tih kha Pia Mawi kal tlangin Kha kan sawi chhuak a nia, mi tam tak tan kan interview na hi a hlut ngei ka beisei. A thil tih te, a painting te, thil tam tak kan rawn pho chhuak tawh a, in lo hmu a. Tunah hian Art Gallery School te a lo nei reng a ni tih te kan han hre leh zel a, engtiangin nge kalpui tih te kha kan ngaihthlak chak ka ring a. Tin, tunlai thangthar naupang te kan sawi tawh angin Arts lamah hian ih intlansiak a pawimawh a, arts hian thu tam tak a sawi a ni tih kha ih letter writing aia thusawi thuk zawk a ni tih te kha kan hriat a pawimawh a, amah hian a explain thiam zawkin ka ring a, an explain la engtiang chiah nge kalpui tih te pawh kha min lo hrilh la mawle. Awle, Pathianin a talent min pek hi a ropui em em a, chumi rual chuan inzir belh hi kan ngai thin ni chu keipawh hi ka inzir reng, ka la inzir belh zel dawn. Khatiang ang khanin guide tu kan mamawh a maw? Keipawh ka tun dinhmun chu hetah ka senior artist te min kaihhruaina te a ni ta. Khatiang ang kha tunlai chuan source a tam tawh a, internet atangin thil tam tak kan zir thei a, lehkhabu atang ten. Amaherawhchu chu ih guide tu neih hi chuanin hma kan lo sawn chak nge nge a, tiangah khanin 2013 khanin art and craft lampang zawng khanin promote ila tih khan maw art novelty gallery kha gallery angin ka ti phawt a, a tir berah chuan 2005 khanin Amawi art novelty tiin ka register a industry hnuaiah chutah chuanin keimah deuh chauh ka individual ang anih chu maw ka mimal thil ang khan a kal a, amaherawhchu chu school te kha ti chho ila tih khanin art novelty institute of art and craft tih khanin kan ti chho a tah chuanin I John Lalchhuanawma hi khanglai khan BFA zir a maw? I maherawh chu Vanduaia thluak thisen zam chat khanin an na reng a, maherawh chu a rawn recover chho khanin school kha kan ti dun ta nih chu kan ti dun a tikhanin kan theih ang ang kan ti a, mahse a hriselna kha a tha vak lo vang khanin kan ti zawm thei lo ta maw? Kan building ah hian kan tia khu inhnuai berah khuan. Chuanin naupang pawha kan nei tha ve reuh lutuk kan ti chho kha. Min dam loh san takah chuan kei in enkawl ngai ka la chhang che bawk sia ka fate an la te sia. 2003 ah chuan maw ih ka thian pakhat ih ma ma tlana home mission ah hian art teacher in a awm a maw chu chu Ka sawm ta a rawn leng a chuanin ih John-ana khatianga min puih theih tak loh vang khanin Sarma tlan nen chuan kan ti dun ta. Vawiin ni thlengin hei kan la thawk dun char char a. Amaherawh chu Covid lai khanin ih sumte avanga harsa ta keini pawh school te kan tih theih loh vang khanin Gospel Centenary ah khan hna hmu hlauh a regular khanin ih weekdays chu a kal a chuan tunah chuanin ih Saturday ang chauh ka chang tawh ta nih chu. Chuan khangah khan kan ti chho a, ih naupang inrinni chauh kan tia weekdays te pawh tih chang kan nei chuan activities hrang hrang sponsor hmang khanin training te free training te leh keimahna ka sponsor ang tawp te khanin free training te kan ti kan tia workshop ang chi maw phai lampang mi te England thlengin an rawn ti tawh nih chu maw khatiang presentation kha videography lampang te khatiang ang te kha kan tia chuanin aw Hemi Kochi Biennale ang te khatiang project student project te kan ti chho a. Chuan hemi ah hian maw kei chu academic chhuat ka ni lo ka tih kha self taught ka nia. Khangah khanin academy artist tha tak tak kan nei a Pu Isaac-a te chuanin Thlanchhuah ah Bazika hei tunah hianin PhD nei thar a ni ta a ni hi Doctor Lalthlanchhuah a ni tawh a maw NGTU ah khawn a thawk a. Chungte. Pu Tlangrokhuma te, Pu Hriata te, Pu Amos-a te, artist hrang hrang kha kan sawm a ni. Chuanin artist dang hei an hming chu ka sawi seng lo ang an tam maw? Khang ho khanin min pui thin ta. Chuanin Jubala te, ceramic lama Andrew te, maw Puia te te khanin Pu Rosiamlian te pawh an la ni zel ang chu resource person kha kan sawm thin a. An fel lutuk a, Pu David-a te, Pu David-a phei chu artist a ni miah lo maw? Ih hei lemziak ang chi ni lo, a tui a promote a duh a chuan kan programme ah khan min pui thin a nih chu ni khanin MZU ah khan a thawk a maw Doctor David Lalfakawma chuanin khatiang kha kan ti chho a chuan naupang khan hman sawn reuh lutuk a nih chu University ah pawh art department a la awm chuang lo fine art department hi an la hawng chuang lo a kan mamawh em em a Mizo te artist hei kan kan artistic level hi sang a nia hnam dang te i en chuan kan kan talent hi a tha lutuk a chu chu promote ngai ka tia school pawh awm lo nih chu maw education department pawh hianin art kha i a la ngai pawimawh tawk lo ve a rin ai hian tuna kan ministry tharah te pawh hian kei chu i education ah hianin art hi telh leh se, art subject hi maw telh lut leh se tih uar zual se, competition an ti fo a SCERT te, diet te leh eng nge ni school education directorate hnuaiah maw thil chi hrang hrang an tia nipko te pawh khangah khanin hnam dang ih chuanin competition an tih pawn national level hi lawmman hi kan la khat rau a nih chu kah loh chak te maw ih A institution mumal hi kan mamawh ta riauin ka hria a, hemi ah hianin thahnem hi ngaih a ngai ka ti a, a ti thei ang ang te pawh hianin ih artist te kan ni maw khatiang mithiam kan tih te maw kan officers te pawh hian ti zawng hian thahnem min ngaihpui zual se ih tih hi ka ka ngen a, chuanin ih tunah hianin World Art Day celebration hi UNESCO hnuai IAA Indian ah chapter maw International Art Association ah hianin Mizoram chapter ah hian coordinator ka nia North East phei chu involve an la awm lo a keimah tih loh chu maw nikum khan Bangalore ah art exhibition national kha kan nei a tah chuanin vote of thanks te min sawi tir ve maw chutah chuanin Mizoram ah neih ka duh a, ka sawm tawp a ni chu, ka request tawp. Chuanin min ngai pawimawh a kan president ten ih leh kan hotute khan ka ngenna kha an ti hlawhtling chho ta. Tunah hma kan la mek a, Mizoramah World Art Day hmana ih hun hman kan tum a ni chu. Artist chumi tur chuan hma kan la, kan sorkar ten khawngaih takin min min ngaih pawimawh sak se kan tia, kan CM zahawm tak office ah te hun chep tak karah aw kan kal a, kan adviser pu chuai lo leh Pu Rosiamliana adviser thar kan nei maw hemi World Art Day celebration atan hian Pu Manoj-a te leh Secretary President nen khan an rawn kal a, Secretary leh President. Chuanin kan Minister Pu Mathlana te, Pi Rinpuii te kan hmu a chuan Art and Culture Secretary te leh Pu Sawivawnga te maw Minister te an lo in open an fel em em a, an phur a, amaherawhchu Kawng kan hre lo keini chuan a hria in hma lo la ula kan support zel ang che u te min ti. I khang kha i a idea kan neih chuan kan idea kan va share ngamna sorkar kan neih te hi hlu lutuk. A ropui lutuk. I Pu Hawla te hun lai khanin i eng nge ni art promote nan khan budget nuai 20 min dah sak a fine visual art ah maw kha kha a la tlem tham a nih chu. Tunna sorkar pawn a ai tam zawkin nasa zawkin min hrethiam chho se i Tuna kan budget te pawh hi tun ai pung se chuan Art and Culture Department pawh hian tun ai hian activities nasa zawk leh institution ang zawng te pawn education ang ten maw department ang te pawhin hma la chho ila tih hi ka ngaihtuah chuan ka rilru a awm lian em em thin chu maw. Mizo te hi kan talent a tha thil mawi te hi kan hria ania kan puan tah te hi en ila maw a mawi lutuk a chhuan awm national ka kal pawn ka chiah puan hi. a hlu ka tia maw? Chuanin ih kan craft ang chi handicraft ang chi te pawh hi promote chhoh zel a chu tuna kawtchhuah ropui a kan pi pu te sul hnu te khi a ropui lutuk. Engvangin nge ih sculptor te pawh kan nei heng te hi kan uar loh. Kan khaw chhung zawng zawngah te hian heng te hi ih mawi takin kan install thei a nih chu maw? Ih uar ang u. Mi pawn Buddhist ho pawn an Buddhist sakhaw thil te an uar a khang ang khan kan uar ang a kha kha a pawimawh. Ih Kan bazar ah te hianin hei enge natural resource lamah kan hausa lo, leilung hausakna lamah chuan thar chhuah tur kan nei vak lo tiraw. Kha vang khan kan talent zawk a hi Pathianin a hnam dang te khawvel in a min hmelhriat tir theihna hmanrua niin ka hria kan talent hi maw. Zai emaw, a lam emaw, a chu art and craft kan tih ang te, fashion ang te pawh aniang chu hei enge Paris te pawh a khua lian lo mahse, a ram a lian lo mahse khawvel in a hria ropui. Mizote hi khatiang zawng khanin Pathian hian min dah ni hian ka hria. Hemi ah hian kan ṭan tlan a, kan chapa hian kan in promote tlang a, kan ram hi hei ih. Enge ni kan lar chhuah ve na tur niin ka hria, sports ah te pawh hi kan lang zel tiraw a ropui, kan hmel leh kan pum ah hian kan talent hi maw ih a nasa ania hei hi theih tawkin kan CM pawh kan englo teh ang kan request teh ang World Art Day hi ih min tih hlawhtlin sak hram se ih in encourage ila chuanin kan zavai in tang rual ila tih puitling hram ang tih hi hemi i show kal tlang hian i channel kal tlang hian kan request a nia chuan mipui te pawhin min lo la tawh ang a i master art i hrang hrang pu MF Hussain a te maw pu kan ti nge MF Hussain a te Raza te leh artist hrang hrang kut chhuak te pawh kan pho chhuah ka ring crore man te nia aw chung chu kan pho chhuah theih ka beisei. Amen kan amen lawk aw A pawimawh. Khawvelah kan zin ve nasa tawh a kan awm darh kan kal ka kal kual hnem ve hle tawh a ni chuvang chuan painting hlut zia te hretu ka ni ve a tin painting to zia te kan hria a tin ram thang kan nih zia te tilangtu a lo ni zel a chutih laia Mizovina hetiang taka i artist ropui kan nei cheu hi i kan sorkar hian an pho chhuah chak cheu hi ka ring a, tin tuna sorkar phei chu a bik takin kan ti lawk ang a, i sorkar hmasa te kha an thiam lo ni lovin sorkar hian ina i a puih loh cheu chuan thil tih a harsa a, chuvang chuan sorkarin a dawm kang thei cheu a ni. Nasa takin Mizoram hi nangmahni kal tlang hian a pho chhuak thei a ni. In painting pakhat pawh hi crore crore tling thei a ni. Kual pakhat lek han ziak ula i crorepati nihna kha a tling thei daih a ni tih lai te kha kan sawi lang zauh duh a, chuvang chuanin kan sorkar pawimawh zia kha i anmahni pui tur hian kan sorkar hian lo pui hram se he an thil tum hi lo tih hlawhtlinpui rawh se tih lai kha kan ngen zeuh tel teh ang. Art pawimawhna deuh chu maw kan sawi lawk ange aw, education chu kan la sawi chho zel ta tiraw i institution a pawimawhna chu maw. Hemi art hmang hianin i mihring te hianin kan rilru a kan suangtuahna kan idea te kan tho chhuak thei ni. I a tangkaina chu hemi social development atan te sap tawng a tel lo thei thin lo maw? Aw min lo hrethiam ula. Khati lai khanin hei Mizo tawnga sawifiah thiam loh tam tak a awm ve a ni chu maw? I heti hei kan kan ngaihtuahna tichaktu atan te maw remhriatna min pe a chuan thil chikna te keipawh art ka practice hma chuan thil ka chik vak lo. I A ka practice chuanin ih tikhanin thil ka chik zual mi mi zia te ih tawngkam tur te kan enge thil khaw kan bula thil thleng kha kan observe observation skill a develop a nih chu a dik lutuk chuanin creativity kha ih a pawimawh em em ta naupangah pawh entir nan hei an motor development atan te maw an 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 thluak an kut leh an ngaihtuahna khatiang idea te a kal kawp ta nih chu khami kha a than nan a pawimawh em em ta tih chuanin chumi bakah chuanin hei kan culture leh tradition kan inhriat chian chuan mihring hi maw a inhuat theih loh inhriat thiam tawnna peace khawvelah ih zalenna hmangaihna te a rawn ih a rawn siam thei ni chu. A chhan chu mihring hi kan culture te kan inhriat loh lutuk chuanin in ngainat a har. Chuvang chuan culture exchange te khatiang kha a pawimawh a. Bridging Young Talents kan tia National Children's Online Competition, ah sorry exhibition kan ti tawh a. Jewel Tree London khanin min rawn sponsor a nih chu. Ka lawm lutuk a Deborah Zama te maw. Chuanin chungte pawh chu program kan nei thei a tikhanin ih UDMPA te leh mi hrang hrang tanpuina maw khatiang ang tanpuina khanin kan han tia khangah te pawh khanin chu Bridging Young Talents kan tih a naupang ina an khawvel sorry India ram state hrang hranga naupang ten an ideas lemziak hmangin an rawn ti ta a, an culture, an background lang kha, khami kha chu kan lo hmu ta a ni. An lemziak catalog ah kan siam kan en ta, khat atang khanin ih kan ei duh te, kan thawmhnaw duh zawng kan inhrethiam tawn ta a nih chu maw. Chuan kan region a zirin, kan awmna a zirin kan ih kan concept hei kan eng nge niang kan sawi ang Kan ngaihtuahna leh kan thil duh zawng te kan incheina te pawh a lo danglam zel ta a, khati laiah khanin khawvel inpumkhat nan chuan hemi culture exchange program ang te hi a pawimawh lutuk tih Pawimawh kha kan lutuk sawi ringawt. tlang School kan sawi chungchangah tel pawh duh aw pawimawh vek. tih khan International international school ah pawh pawimawh alawm. Student exchange tih thlengin Pawimawh tiraw lutuk kha khan i ta a ni. Engpawh ni sela ni e sawi tur a tam a, a nuam pawh kan tih ka ring a. Tin, eng pawh ni se tun atan chuanin thil pakhat kan zawh leh duh te chu Tropic of Cancer tih mau buanga. I thil ziah nia ka hriat chu ropui ka ti lutuk a. Hei enge ni min sawi fiah sak thei em? E awle. Ka van nei maw? Tropic of Cancer so i Tourism Department hnuai ania RS a te hian min rawn bia maw? Pia mawi chutiang ka tiang chuanin kan ti dawn a, i lo idea i lo nei teh a tia chuanin WhatsApp ah hian kan in contact a, khang lai chu Covid lai anih chu maw? I kan la buai ve lutuk Covid lai kha chuanin i lockdown te kha a awm deuh reng kha. Khang lai khan Kan ti dawn nia kha an ti reng kha, a hnu khanin an hmanhmawh leh deuh thut a. Engtin nge kan chei tak ang aw ka tia engkim kha kan inkeng vek tawh sia. Darkar tam lo te ah khanin idea rawn chhuak ta maw? Ka tawngtai tho. A ni maw? Aw, a chu chu hun a chep si, Covid nen bakah hmun a hla bawk si, motor in kan va inkhalh phei a, chuanin lodge min pe a, tah chuan kan va indah a maw bungrua te kha. Ka fapa Victor a pawh ka hruai a, helper a i lo kal dawn ang chu i Ni khatah khan maw tikhanin prime a lo ngai ta a ni. Kan ziahna tur kha rawng kha kan prime a, a ro ngai a, chuan ka prime leh ta ka ti ka tia chuan a drawing kan ti leh a, ih eng nge ni a lawnna tur kha engtin nge tih kha khang ih a structure a kha umm ih Khang an lo siam a kha maw? Ka duh thu sam lo tuk a zia i zia har lutuk a bawk khup hei tian chhuat motor hnuai mu ang vel deuh te khan ziah te ngai ni chu kan lo in coordinate tha si lo a structure siam tu te nen khan maw chuanin oi oi nghawng te khan a rem loh deuh deuh khan view na tur awm bawk si lo chep si tawpah phei kha chuan min lo siam that sak leh hram rawh u a nalh thei dawn lo kan tia a veivahna hla bawk sia. Chuanin tikhanin idea kha ka ziah piang khan idea kha rawn piang thar zel a, chuanin ih a map pakhat chu ka nau Sangkimi kha ka ziah tir a maw, a bak kha chu keimah deuh vekin tikhan ka ti deuh vek ta, map ziah ringawt pawh kha har a nia thil mum ah khan a mum dan te kha duh ai khanin hei ih cement te chu lo harsa ta a nih chu, chuan ni sa ropui bawk si ih tikhan ni sa hnuai kan ziak chuan. Lawn a ngai hmeichhe tan chuan oi vawikhat phei chu buk an buk thla lo oi huaisen te kha ngai ve a ni chu maw chuan tikhan kan tia kan kan ti nawk nawk a kan chei chhawm i mi khanin hei rawh i eng nge ni tunah pawhin idea artist kan nia zalenna kan nei nih chu maw chuanin khami topic of cancer englo kha globe chei ang chi kha tu mawni khanin khawi mawni an lo ti ve aniang ka hre chiang tawh lo thlalak hi min lo thawn a maw chuan A i kha kha chu hei globe pangai ang deuh tawp ania ka ti duh lo keimah idea in ka ti duh a hei chu artist kan nia kan zalen a chuvang chuan saw i Mizoram map a rawn atanga ka rawn dah saw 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 hei ka rawn lens bik anga ka rawn dah saw Mizoram map bik saw sawng te pawh saw hei eye focus tur a ti ni ta line te pawh saw nga tinge full in in line loh an ti ta tam tak chuan zawhna a awm ta mahse line a full chuan a hnung nen khanin a kal dik tawh lo a hnungah khanin A globe lehlam thenkhat kan ziak a, hma lam kha chu Indian map kha kan enlarge duh ta nih chu. Nih loh chuan Indian map te reuh te ka tih kha chuanin hei eng nge ih a ordinary ka tia, kha vang khan importance ka pe a, chuan a har ka tia, duhthu pawh sang lo ih kar khat a total hianin kar khat chu tling ang kan ziah kha maw. Mahse ka duh tui lutuk a, sum lampang kha chu a tam chuang lo a mahse kei chuanin Ka art work ania i kum khat lek a dar dar leh rup tur chu ka duh lo ka tia rawng ni se quality sang ber vek engkim saw quality sang ber vek kan hmang ta maw hun pawh ka seng hnem ka inti tikhan kan kal leh chuanin mahse maw i kut harh hian awm thin a nih chu mahni mahni ram hmangaih lo ka ti mai kei chu maw hei hmangaihna chang hre lo. An awm thin a, mi ina sorkar ina theih tawkin kan ram cheimawi an tum a thil an lo ti ta tawh. Topic of cancer eng lo kha inziak light te kha an lo pawt chhuak thin a, an lo phawi emaw khang te kha an siam tha leh thin a, sorkar tan thil siam that siam that hi a buaithlak. Min an siam eng nge ni an siam tha thei lo nih chuan thil kha mi siam sa chu ti chhe lo ang u tih te kha kan society kan inzirtir that a ngai awareness hi maw hei eng nge fai te thil tih Duat hi zir ang u, kan kan phak tawk ah maw? Aw e, chumi i sawi area ah chuan thil pakhat kan sawi tel zeuh duh a. Ni e, hmanni ah in pakhat ah ka leng a, an in pawn ah khanin i an in hming kha nalh deuhin an lo ziak ve a ni, neitupa hming kha. Mahse i hawrawp pakhat an han paih sak ta a. Khang ringawt te kha thil tha hian ka hre lo lutuk a, pakhat a paih chuan a chhiartu tan khan thil nuih zat thlak kha a lo chhuak thei a ni. Chung te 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 chu chung te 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 chu ka ngaihtuah a, chuvang chuanin kut hlei hi ching lo ila, miten harsa takin sum leh pai an seng a, sum leh pai thawk chhuak tur hian sum leh pai thawk chhuak tur hian thil tam tak. Kan ti a ngai a ni. Chumi avang chuan khatiang ang ti tura mi thil tih that sa leh mawi taka mi tena an tlan pela an hmuh theih tura mawi tura an lo tih lo tih chhiat sak kut hlei lutuk kha enge an tan hlawkna awm tih lai kha i tuna i rawn sawi khan i a pawimawh ka ti a. Aw a ni mai thei. Khatiang zel kha a nih avang khan tin tropic te pawh chu tropic of cancer te pawh kha example ah O kha lo paih ta se, a uat kha dang tawh nih chu khatiang te te khan O kut lutuk in thil a kal thei aw. Hnam hian an ngai hlu nia, thlalak te mi rawn mi rawn forward hin tam lutuk a maw hei i lo siam a ni maw ti ka ti teh ang chi te maw ka dawng thin a nih chu. Chuan hnam dang ho pawn an lo ngai hlu an lakpui a, ti te kha an lo paih daih kha chuan kha an an post ve leh sia, ui Mizo chu Mizo society chu an van a ve, an va hlut lo ve mahni thil aw an ti daih ang. Nih kan zir chho zel a, khang tih ching te khan bansan tawh ila, nih ti tawh lovang u tih lai kha ka rawn sawi tel duh a. Tin, eng pawh ni sela, ih hei zo zai hun i lo hmang tawh a, i hun hman tawh thil tam tak kan hmu a, kan lawm em em a, chutih lai chuan award pawh hi tam tak i la tawh in ka ring a, eng nge award i dawn tawh ang te min hrilh thei em? Award hi maw? Pathian zara ka dawng ve nual tawh a, umm amaherawh chu kan ti daih teh ang. I dawn zinga i ngaihhlut ber te pawh min hrilh la mawle tiraw? Aw, a ka ngaihlu vek mai award chu. Ngaihlu vek maw? Ka ngaihlu vek a, ngaihhlut bik em em tur pawh awmin ka hre chuang lo maw? I chawimawina hi chu hlu vek. I a chhan chu mi thin mi inthinlung leh tih tak zeta min hlan a nih chu. Chuan award dawng tur hianin i i keimah pawh hi ka insit thin. Engtin nge mi hian min lo hmuh tih te ka ngaihtuah keimah ka inen hian i ka inthlahrung. Ka dawn hi chu maw national leh international award ang chi deuh vek a ni. Ka dawn hmasak ber hi chu NEZCC North East a ni ta maw. Hei hi Talented Young Award a nia ka iang lai ni chu. Ka iang lai ka la. I kha kha ka dawn hmasak ber a nia Dimapur tangin a nia maw cash award a dawng a tel bawk ta. Pu Vanlalhriata kan thianpa artist nen kan dawng hmasa ber Mizo zinga a hnuah chuan tikhan ti chho zel a an apply thin a maw hei chu keimah kha chuan painting atangin ka dawng ta midang thenkhat hi chuanin zai lampang te pawh lam lampang te pawh an dawngin ka hria tikhan hrang hrang kan apply a ih award dawng tur hian maw ih kan by data hei kan thawn a ngai ta a ni chu kan performance kha kan performance kha Jury khan an lo en dik vek a, dawng tlak a ni em an tih khanin an dawng thin ta maw? Chung chu a ni ta chuan award han tih hianin hei hetiang ih kan hlawhtlinna tun dinhmuna ih artist anga mina min hmuh na ang hi maw ka tan chuan award tak niin ka hria lem ka la ziak thei hi Pathian malsawmna a ni ka tia maw? Engzat vel ni tawh ang le aw? A ka hrethiam mai lo a chhan chu written hian ka ziak a maw a tam lo i a tam phei hi chu mahse ih ka dawng ve nual a maw ih lo ih pakhat lawmna deuh ka neih chu maw ah New York atang khan Times Square a kha ka lan chu maw khami te khanin maw ih e aw love revolution te ka lo tih vang te pawh ania leh leh midang dangah tiang kha activities ka lo ih tih nasat avang khanin commendation award kha New York atangin mi rawn thawn a maw? Mi rawn pe a, chuanin i Women Achievement Award ang chi, Excellence Award ang te, National ang te kha ka la a, chuanin umm a bak chu hei eng nge umm Wallace Hartley Award hi maw? World Art Day tun ka dinhmun a, IAA hi i International Art Association a ni ta a ni, i official partner UNESCO a nia maw? I khami kha i Covid ah khanin Covid lai khanin the show must go on a ni ta a ni. Mihring hianin i harsatna na men lo kan tawk a, ui a rapthlak tawp kha kan chhe vek a nih chu mihring kha rilru taksa zawng zawng kha kan chhiatpui nasa lutuk mi tam takin keipawh art gallery mi mi in ka luah a, tha ve tak motor parking te pawh tha tak mai ka luah a, mahse covid khan i luah thei lo hi mi siam ta a nih chu. Mahse ka bei ka beidawng dawn lo a chhan chu ka inchiang ka thil tum kha ka chiang a chuan tuna president hian maw IAA president hianin mi rawn connect thin Facebook Facebook hi tangkai nia aw mi hianin liak nan te leh infiam nan ringawt te hian kan lo hmang thin a tam tak chuan fake account in mi va rilru tih nan te khang ah khan hmang lo ila i hmang tangkai ang u ka ti Facebook hi keipawh thil hi ka post nasa lutuk a thenkhat phei chuan an lo ning maithei. Mahse nuam ka tia ka post a ka post ania ka wall ania ka ti mai a memory ah ka duh a ka chhungkaw thlalak ka activities thlalak hi ka post mai nih chu maw. Chutah chuanin thil ka post ka post a, ka painting hei ka art activities chuan Pu Manoj-a hi IWA President hian mi rawn ih messenger ah mi rawn thawn a maw invitation ang hi biak duhna hi. Mahse kan en a hei kei chu mi hi ka trust vak lo thin a tiang a lem te awm takin ka tia leh mipa te an lo nih vangin ka hmet that duh lo nih chu maw. Chuan tah khanin mi rawn pe leh thin a, a beidawng miah lo nih chu. Mahse mi rawn be leh chuang lo. Artist ka nihna anga min connect duh thu kha a rawn sawi maw. Chu chu covid hma daih nih chu. Ka be tha peih lo hnuah khanin ka phone number kha min dil a, ka pe ta a chuan a number kha min pe bawk a maw. Phone khan kan inbia mahse hnu khan thil a tum kha a sawi a sawi a, ka ringhlel a nih chu. I nangmah hi a tak tak i profile nena in ang nge ang lo ka hre duh a, second khat lek i min rawn video call rawh ka ti a, chuanin min rawn video call ta maw, chuan a dik a ni tih ka hriat khan ka thawhpui tan ta chauh a nih chu, chuanin tikhanin covid a nih chhoh khanin i the show must go on i tih kha UNESCO lampang khanin maw i Enge ni activities ti tur khanin Leonardo da Vinci's birthday lo ni nen April ni 15 pual khan activities kan ti ta a, chuan kan artist thenkhat ka sawm a, i Pu Sawmtea te Mizoram School of Photography te kan senior artist te mi hrang hrang kha ka sawm mahse a respond kha chu tlem te ka dawng a, chung ho tlem te Pu Sawma te Pu Sawmtea te Pu Siama te Pu Jerry te leh artist naupang tlem te kha i online exhibition kan ti ta maw. Chuanin kha ka thawn thlat a, profile engkim kha ka performance zawng zawng kha ka thawn bawk a chuanin chutah chuanin Indian artist pathum hmeichhia khan award kan la ta. Wellness chumaw Titanic lawng pil laia violin tum tupa musician kha lawng a pil lai khan maw oi hei eng nge i thinlung a khawih tawp. Lawng a pil lai khanin i midang kha thlamuang taka an thihna an thih Ai ti mai ang an kal nan kha music kha a theih chhung kha a violin kha a play la aw kha kha a play ta tiraw i khatiang khan artist kan nih pawh khanin kan pil mek a nih chu khang lai khan mahse ka ka kal ka tum ram chu ka thleng tho ang maw ka journey kha chu a la kal zel tho a i kan pil thleng khan kan tuina zawnah chuan kan inhnim tur a ni ka ti keimah pawh hi Pathian zara hi nu ka nia fa pali ka nei a mahse awmpui nei loh Chang hi ka ngah. Tunah phei chuan kum tam tak hi awmpui kan nei tawh lo. Ka fate tet lai bakin maw? Mahse, nau ka pai emaw ih ka dam hei eng nge ka dam phawt chuan nau ka pai chung pawh khan ka ziak char char ka ti char char a. Ih ka beidawng ngai lo. Hna hi ka thawk nasa lutuk ta. Inchhungah chenna tur tam tak a lo awm a. Nu nih chuan maw? I harsatna pawh kan tawk nih chu mihring nih chuan family ah te pawh maw khatiang khanin ka intih beidawng duh lo a maw ka ti chang chang a tiang khanin i ka responsibility ka fulfill a chuvang chuanin hei mi award pawh hi i ka dawn phah niin ka hria a a chhan chu kan thawhrimna hi Pathian hianin a lo hria a engtin tin emawni kha malsawmna a lo dah tlat A ropui a ropui hle mai tiraw a dik a lawmawm tian nu nia nu ni chung pawhin tiang khawp khanin ni e fanau te enkawl chung nen rai lai te pawhin a niang chu maw engkim ka fate pawh hian maw min support lutuk a nih chu chuan ka fate ber phei chuan mummy hei min ngaihsan thu te min hei I'm so proud of you te hi rawn ti message ah te maw tiang ang khanin ka talent te a ngaihsan thu te min hrilh a i tan pawn a tui awm sawt ang a tiraw hei ka kan sawi leh lawk aw i ka chhang chhe lutuk a Moses Moses lamination maw tah sawn Pu Valte ten a dawr an tih lah hian Sangi te ih Sangpuia te ho hi an awm thin a rema te hi maw frame siam hi ui ka in hnuk hnawk thei lutuk chuanin ka chhangchhe bawk sia nau ka puah a ka kai bawk a tikhan frame ka khai bawk a ih a chang chuan ka ṭah chhuak zawk ka ti nasa thei lutuk a nih chu maw anmahni pawh hianin ih tun hnu thleng hian ui i la hlawhtling dawn min ti thin a ka hlawhtlin an hmuh te min lawmpui thin min rawn phone thin min rawn bia a facebook ah te min la follow tiang khan ih ka peih nasa lutuk a nih chu ka chhangchhiat ber vang vang lai tak tak pawn chu ka inhnuk hnawk ka tih chu ka fate kha ka kai tang tang chuan ih nau palina ka neih dawn hian maw ih zei ka nia Mahse Pathian zat ka hrisel lutuk a, insawiselna vak hritlang khawsik te hi ka nei lo nih chu maw. Ka problem ber chu tunah hian chuan ka upa tawh a, hei ka nghawng hi ka sawisel thin a, indim te pawh ka ngai tawh ta maw. Chu chu ni ta i sawi tur hi tam lutuk hei hian ka sawi zeng lo. Khatiang kha nia maw i problem kan neih pawn kan ti zel tur a ni. Dik lutuk, a dik lutuk. Hlawhtling tur chuan tih lai tak kha nu kan ni maw? I hmeichhia kan nih vang hianin kan talent hi up bo tur ni lo. A dik. I Mite pawh khanin in chenpui te talent nei tha tak chu eng line pawh ni rawh se, hmeichhia nih vang khanin up bet suh u, show rawh se, ideas te an rawn share anga society ah pawh tunah pawh hi minister kan nei hmeichhia te pawh mla te an tha lutuk a nia, an chak a ni. Chuvang chuan mipa te hian in chak leh zual nan hmeichhia te min support rawh tih kan sawi daih che a. A dik ve reng kha ka a lawmawm hle mai i chhungkua Harsa chung chung pawha harsatna rap bet a, tlan char char tlan char char chuan vawinia a hlawhtlinna a hmu chho zel a, tin mi tam takin a hming pawh tunah kan hre tawh a. InStyle Art Exhibition tih kha Woodland Building ah khan 2023 khan a nei niin ka hria a, khang teng te kha visitor kha i ngah riau mai khan ka hria engtin nge kha a success dan te kha min hrilh thei em? E kha ka chu i zar ka ti. Min publish that em a maw, i thahnem kha i ngai lutuk a maw a tir atang khan kan tih dawn khan ti nasa a. I nia kha kha Apex Bank khan min sponsor a maw thing tam tak in chuanin chenkual industry te i leh nangmah te pawhin min rawn sponsor painting lei bakah khan chuanin kha kha great exhibition a nia maw Kan hei eng nge ni, kan in prepare nasa vel tuk mi pahnih kan nia, kan nau pakhat hei mi zah dertu deuh mai hi awm a KB cham a, kha kha resin lampang a khawih maw, ani chu Mizo zingah pawh khawih hmasa pawl niin ka hria a, kan pahnih an show nei kan tum thin a, kan thei lo thin a ni, show nei hi har lutuk a maw, chuanin kan han tia kan inbuatsaih a, hau tak lutuk a tikhan sponsor te kha kan han dap a, chuanin sound lampang te pawh kha BM-a te khanin min han sponsor bawk ta, khang te pawh Pathian remruat zel a last minute deuh ah te khan kan hmu a. Chuanin in dawr kha Reuben's Collection te maw khang te chuanin Cross Road Recovery ka nau i Durtlangah khianin hei ruihhlo ngai te enkawl thin a awm a khang te pawh ka nau ten min rawn sponsor bawk ta tiang khanin kan ti chho kha nia. I invitation kha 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 Christmas a hnaih em kha mi kha program deuh kha ni ta khat vek a ni chu. Chuanin tihna tur te pawha kan buai hmun zau gallery kan nei lo chu kan problem hi kan sawi theuh dawn sawi dawn chuan gallery kan nei lo phawt Woodland te khanin hmun tha leh zahawm tak an lo nei a Pu Peka leh Umarini te chungah pawh lawmthu ka sawi duh a min hei an hmun kha kan hmang nasa a sawmi lah khan min buaipui nasa lutuk a maw khanglai khan zanah te khan kan buai a kan graphic designer Patea red mark maw khang kha hei thil ka duh khelh sia ti khan kan ti char char a tiang ang kha nia i mi kha response kha tha lutuk a maw rin ai khanin hun a tep ter hei nge Christmas a hnaih em kha invitation kan han pek khanin i mi hi kal tur pawh kan hmu lo ang a tihna rilru te ka nei kan hman dawn lo ti zel a ti khan mi khan maw chuan Woodland a kha kan tihna hmun kha maw a capacity kha za sawmnga vel ding an ti ta. A tir khanin refreshment te kha za 30 ang khan i a suang teuh ang a tukah thleng pawh kan hmang theng tih deuh khan kan hisap a nih chu. Chuanin kan han ti kha tian ui kan khah vek kha maw thuthleng te khan an ti bel leh eitur pawh an ti bel a za 50 vel kan ni kha kha. Chuanin painting lah ka hralh nasa a i a hlana in a kalna chu Ka lei tum ka tum nge maw ni lei ta kha nge nge ti min lei kal ta ni kha. Kha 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 tiang deuh kha ka ziak leh maw lei tum lei tum tlat che ka tiang ka present dawn che. E van ropui awm wow that's so shock. Ka dawr dawn che tih kha maw he pu Jimmy hi pawisa ka la dawn lo reng ka present dawn che tih. Kha va han ropui em em. Kha tiang deuh chiah kha ka hralh thei lutuk a maw a print pawn ka hralh nasa kha kha maw chuanin Myanmar embassy ah khanin i An min rawn dawr a maw pu tlawm lo te khanin. Aw han dawr tu che khawi stage thei nge han sawi a hming zawng te khan han sawi thei la tha ka ti aw khatiang Burma atang te an rawn lei tawp mai te ropui ka ti a. Imaw te khanin Myanmar ambassador kha chu present ni ta maw Bangladesh minister ah te embassy ah te awm a chuanin Chu Germany ah te, Finland ah te, America velah te, USA maw khang ah khan a awm ta. UK ah pawh a awm tawh a, Reuben a thi ngei pawh. A awm ve nual tawh mai chuanin kan hriat loh hi maw hnam dang hian an lei nual a, tu tu nge kan lo a tirah khan kan lo chhinchhiah lo. Tunah hi chuanin maw authentic certificate chi ka siam vek tawh ang ka tia, collector te original entir nan a kinah tunah hma kan lo la engmah chu kan art chu a la hlu tawk lo nih chu. Mahse Mizo tan hian tunah hianin kan hlu ve tan dawn a chhan chu i hmeichhia phei chuan keimah hi show te pawh la nei awm chhun ang deuh thaw ka ni ta leh gallery nei leh hma i lo la tam ber ka lo nih hrih chu maw tunah rih chuan kha vang khanin chuan arsi lian i nia lo. Ka ti ve nasa lutuk a kha kha ka thiamna lam ai mah khan ka art work ka lo contribute a kha a hlu dawnin ka hre ta a ni chu maw keimah pawn. Chu chu Nakin zela original leitu te khatiang kha tunhi chu ka list zel tawh ta maw? Chu hmani ah te pawh LBS family te pawh hi fel lutuk tan min rawn dawr teuh a chuanin painting te hi maw hei enge ih min tlawm rawh min tlawm rawn ti ngai lo an la tawp chuanin mawi optical te khu ka painting deuh vekin an inkhun che a ih jar construction te leh hei tiang ang te pawh min dawr nasa Mizoram chhungah pawh maw milian deuh deuh. An la ngaihlu dawn chauh ka sawi tawh ang khan I tun ang huna leina chang hre lo ni hi hlauh awm a, nakinah chuan a to tawh dawn a maw? Chuvang chuanin tin i kan hriat angin painting man a to zel a, i canvas man a to zel a, engkim kha a lo to zel dawn a, chutih rual chuan nangmahni art in design leh ka ding zawk kha a pawimawh tawk tin artist kha a pawimawh tawp ta a ni. I hming sign a awm tawh hrim hrim kha chuan miin an recognize dawn a, khang te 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 kha a la thleng dawn a, i hmaah hian ropui dawn lutuk aw. Chuan thil pakhat i kan tawp tep tawhin ka hria a, i chu mi hmaa kan sawi duh chu mi tam tak tan thil tha tak tak te tin charity lampangah pawh i tlan nasa tawh thinin ka hria a, tiang ang mi i nihna te pawh malsawm i dawnna te pawh niin ka ring a. TNT lampang chungchang te pawh i sawi kai ta ila enge TNT in inkaihhnawihna te hi min hrilh thei lawm ni? Aw TNT hi ka kal hianin ei kei chu ka hnuk hi ulh zel ka kal tawh hi chuan maw chuanin ka nep zia ka inhmu thin. TNT kalin maw? A chhan chu ka pui thei lo maw sum leh pai ka nei hran lo a mahse ih mi inpekna te ih ka en hianin maw Pu Sangthankima te Tiang ka en hianin awi a ropui hi ka ti lutuk a nih chu maw? Chutiang zo zai enkawl thei a awm leh a thawk te pawhin an inpekna hi a ropui hi ka ti lutuk a, ih kei chuan ni khat pawh hi ka tin ka ring lo a nih chu, chutah va thawk tur sawn maw? Chuan talent nei tha tak tak pawh an awm ta, hei lam te zai te pawh sports ah te pawh an achieve that em hi maw lawm an tam tak an dawng a tiraw Mizoram ang te pawh hian chuan Pathian hian a hre tlat bawkin ka hria a maw a chhinchhiah a. I Pathian tel lo sawnin an kal thei lo, anmahni pawn an chiang a. I tam takin lo sawi chhiat tum thin mahse kan ram hmel kan ram hmel lan eng nge ni fahrah te leh tiang ang tam lutuk maw nu leh pa nei lo misual tam lutuk te hi i kan ram hmel ti chhe tu a ni. Foreigner te visitor te kalpui kalpui loh tur tih pawl te pawh an lo awm a ni maithei nih chu. Khangah khanin i A tha ka ti lo kha ti zawng a lak kha maw? Kan nihna ang hian lang ngam ang u chuanin kan nihna ang ang hian mualpho pawh ngam ila ka ti thin a nih chu maw? Chuanin an talent ka en hianin engtinge ka puih ve thei ang aw ka tia an lemziah na chungchangah ui kei chu hei sawi hi inkhawm te hi a dang te pawh ka pui ve thin a maw tlem te te hian mahse nuam ka ti hran lo a maw? An puih chuan pui tawp ila ka tia amaherawhchu chu kan sawi duh zawk chu tunah chuanin ih Keimah chu hian ka pui reng thei dawn lo nih chu an talent hai chhuah tur hian ih an hmanrua tur te ka va pe a, pawisa tlem a zawng te maw tih ang te chuanin keimah pawh ka va kal a chuan keimah ka kal a rem loh chuanin umm keimah ka kal a rem loh chuanin ih ka naute hlawh te ka pe ve chhe te te chuan anmahni pawh ih e in rawngbawlna ania Pathianin a ti thlawn lo ang va ti hram hram lo ka ti mai thin ta a ni a chhan chu ih judge ah te ka tang sia Judge ka ka ṭan khanin keimah hian ka guide duh lo thung a nih chu maw? Ka inrawlh duh lo tawp, a scene a lan ka duh lo a, chuan kan naute va zirtir rawh u ka tia, chuan an va zirtir a, ui ṭhahnem in ngai ve lutuk a ti chuan an thiam a, an lo zir a, an phur a, hmanrua nei loh pawn ka va pe leh a ti ang khanin kan ti chho a, Miss te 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 Miss Mawi te te leh an headmaster te maw khang ho te nen kan ṭang rual ṭha a, tunah pawh hian duhsaki te pawh an rawn tel chho a, tiang an guide ṭha peih lutuk a nih chu maw mahni pawn. Chuanin nikum lamah te khan lawmman an la chho a, Nipco ah hianin ih national level thlenga thleng thei tur hian an bei ve maw? Kumin khan ih state level ah khan lawmman an la chho a, chuanin state national ah khan Delhi ah khan an zu kal ve pha nih chu. Free vekin an lawmman te tha maw Nipco chu? Khatiang kha Khami ah khan kan sawi lawk, Pathian a inrawlh ka ti lo thei lo nih chu maw? Kei chuan fair takin ka en a, ih duhsakna bik ka nei lo nih chu, ih endiktu kan nih chuan kan fair a ngai maw? Chuanin khami a final ah khanin Mizo High School kun tha thei lutuk a, an zirtirtu te an that bakah an thawk rim a naupang pawh an thiam thei lutuk a, lawm an la ngei ngei tura ka rin a nih chu district level atanga state level en khanin tiang hei nge ni district level a rawn submit en khan maw? Lawm an Top hria lang ngei ngei tu Mizo High School ka rin khan an theihnghilh der a group pawh an lo en lo a, an lo. an manghilh vek engkim kha keipawn an rawn kal lo tih pawh ka hre lo ka manghilh vek tho engkim kha chuanin tunge school kal lo tih kan han check kha Mizo High School te ho te pawh khan lo kal lo a Noels khan tel bawkin ka hria tha pawlah khan maw chuanin khami te kha an rawn kal lo a kal se chu TNT hian lawmman an lak ka ring lo a chhan chu consolation nikuma an lak tawh avang khan top three ah khanin ih An lan loh chuan consolation kha an la nawn thei lo chuan consolation kha sangsarih zanga lai nia lawmman pawh kha tam ta maw singsarih lai nia ka hria lawmman pakhatna te pawh kha khang kha a ni ta chuanin mak deuh chu TNT chance kha hmu tur khanin ih Mizo High School khan thil an theihnghilh hming der a rawn inhawng tih ang a ni maw? Aw Pathianin Ih Delhi ah khan a kal tir daih mai nih chu. An nih chu nih Chuvang chuanin hei Pathian in hria ka ti. An nih chu a Anmahni ropui hle Mizo mai. High School pawh i rilru lo tina reng reng chu hei hemi thil ah chuanin Pathian a inrawlh. A dik. Chuan TNT tan chance in pe daih ka A va ti. ropui em Ka lawmpui aw. tak a An nih chu. lawmpui awm lutuk an lawmpui awm lutuk a nih chu. In thawhrim rah Pathian in a hria a, Chuan hma la sawm zel a nih chu tiraw. Chuan sawti laiah sawn maw chu kan sawi leh anga i sawti laiah sawnin talent tha tak tak a awm a. Keimah ringawt chuanin hei eng nge ka pui seng dawn lo. Mi thahnem ngai sum leh pai nei zawk te pawn rawn sponsor se, activities te tihpui la. Chuanin keimahni ti mai ang maw artist keimah chuan idea leh tih dan te kan lo hre tawh a kal dan maw thil manage dan kha. Ih anmahni ah sawnin art gallery te siam sak ve ila tah chuanin an lemziak te pho chhuak se a visitor te pawn lei sak rawh se maw tanpui nan khan chuanin ih ruihtheih thil a buai tam tak talent nei tha tak tak an tamin ka hria maw wood carving kan tih ang chi te souvenir kan tih ang chu tunah hei vangchhe motifs ang maw kan siam nakinah kan la en ang a maw khang ang chi te kha hlum te thing tang hmang te nge ni thingbung Heng te te hmai wood carving ang te khan ti se zuar se tih kha ka duh a nih chu maw. Mahse tunah hian bul tanpui hi ka chak lutuk a, ka thei bik lo a, ka buai a, inchhung enkawl nen hna project ka ngah lutuk a, pui nen maw. Avang khanin kan sawi duah a nih chu chuti lai chu. Engpawh ni se la aw i thil turah i tirah a lang zel a, Pathianin malsawm zel dawn a. Chuan kan hma lawkah hian thil tih tur i nei niin ka hria, khawiah nge i kal dawn a, eng nge i tih dawn a, eng thil ti turin nge i kal dawn tih te kha min hrilh thei em? Aw i National Camp te Regional Camp te hi Pathian zarah hei ka hming hi recommend hi ka dawng thin a maw, ka tel fo ta. Chu chu recommend chu khawi tangin nge? State dang daih tangin min recommend thin. A va mak ve. Chuanin anmahni direct a Lalit Kala te hi Academy maw i Indian state a i enge ni government hnuaia i enge ni society maw recognized society an nia khang te pawh khanin min rawn sawm thin ta heta tangin a then chuan min rawn recommend anga mahse min recommend ringawt khan maw kan thu thei lo kei pawn mi tam tak ka lo recommend a an thu vek thei lo a chhan chu an performance kan by data khan thawn a chuan khatah khanin tunge kal thei leh an art work kha pathum tal at least pathum tal thawn a ngai ta an en vek a screen screening ti tur kha a hran in a awm ta. Tichuan regional ah i proposal a kal a, hetah national ah Delhi a lo en leh a, chuan khatah khan kan eligible chuan min sawm ta. Chuan company te pawh ni ta se maw. Tuna mi hi chu Indian School of Business a nia Mohali ah ka tel dawn a, chung ka hriat ngai pawh ni lo maw min rawn betu te hi. Chuanin fel tak tak an nia. Ih heta artist dang khanin a thawk rim tih khan Ani hi tha ang kal rawh se an lo tia maw? Chu chu i Mizoram state ah ka hming an lo recommend a maw? Chuan an nin min rawn be leh a chuan North East artist tunge hriat chu chu recommend an tia i Manipur artist te i Shillong lampang te pawh ka recommend a maw? Chuanin aw Sikkim te pawh chuanin tunah hian Mohali ah kei hi ka kal ang a i mi hrang hrang kha kal Mohali chu khawi state nge? Chandigarh ah Chandigarh maw? Punjab ah Chandigarh bulah chuanin Chu Chandigarh ah te tikhan sightseeing ni khat min neihpui anga, lem kan ziak anga, kan kal man engkim min peng a, chuan lodging te maw ih local transit thlengin min pe dawn a, chuanin sum leh pai lampang pawh khami kan ziah man kha min peng a, kan artwork erawh chu an institution in a nei ang. An chang ve thung anga. Aw chu chu nia. Tiang ang kha nia maw ih Telna tur hi a tam lutuk, foreign ah te pawh ka dawng nasa, A lawm awm. I Qatar ah te pawh vawi tam tak ka dawng tawh, mahse foreign hi ka kal thei lo chuan a ruah Egypt ah min sawm hmani khan kan inbiakna kan rawn thawn che kha Egypt khanin mahse a date a inang a maw i tuna Mohali Punjab lama ka kalna turah chuan maw i A ropui a hei activities a tam a, Indian country 20 ka sawm a, ih nang chu Indian ah pakhat a tia maw? Chu chu mahse ka theih loh thu ka ka pha tawh a, midang an lo sawm pawh ka ring a maw? Tiang ang kha a pawimawh a kan tan chuan A workshop hrim kan kal hrimin khan. khang zawng zawng sawma in awm ringawt pawh kha a ropui tawh hrim hrim a, tin Mizoram represent I ni tawh a, tin plus foreign a nih kha chuan India i represent leh ta a, khang kha lo ni leh ta, khang ni thei a dinhmuna siamtu Pathian hian a duhsak hle mai che tih lai te pawh kha i kan sawi lang duh bawk a, tin kan hun hi i a tawt ve si a, limit ve si a, i eng nge sawi loh i sawi duh si, midang te pawn an hriat atan a i duh si ang te pawh a nia ang a, khatiang i vei ka lo zawh si loh che pawh kha tam tak a awm in ka ring a, i hun han hmang zawk ta che. Awi sawi tur hi a tam mai sia nia, kan sawi teuh tawh a sawi pawh kha maw. Amaherawh chu i artist i te hi kan inzah tawn pawimawhin ka hria maw. Chuan ah thang tur chuanin kan beih ve ngai, kan taimak te, kan inchhiar zau te leh mite nena kan in i kan inthlunzawm thiam hi a pawimawh lutuk a ni chu kan than dawn chuan. Kei chu ka sawi tawh ang khan ka thiam ka inti miah lo mahse ka thawk rim a nih chu. Taimak hi ka zir a, ka theih tawkin i Eng nge ni harsatna te pawh nei thin mah ila, kha lam kan harsatna kha en lo ila, a positive zawng hian maw a eng lam hian thlir tlat ila thil hi tunah pawh kei pawh min ngaisang lo tak tak hi an awm ve ang ka ring, mihring hi chu inngaihsan vek te a har ang aw, ngaisang lo tu te pawh kan tawk ang a, kan lem ziah te pawh lo nuih zat tu te pawh kan tawk ang, mahse huaisen takin Kal ila, eng pawh ti ila maw, artist chauh ka tihna a ni lo nia aw hei kawng tin rengah politician kan ni emaw aw eng hna pawh environmentalist lampang kan ni emaw khati ang zawng zawngah khan social work lampang a ni emaw maw khatah khanin ih kan tum kan tum ram hi chiang ila rin awm ila mi rin tur hian awm ila ih tih hi ka duh a chhan chu hei ka ka lemziak te pawh hi maw ih A a man a then chu a inang lo nia aw. Man tlawm te min an lei tur ang te pawn ka siam a. A man a tlawm vang khan a chhiat vang pawh ni chuang lo. Mahse mi afford theih tur ang khan ka siam a ngai. I kan ngaihtuahna kha kan sen zau a ngai. I lemzia zawng zawng kha a to turah an lo ngai nih chu mi hian a ka rawn leng zak e a, a to awm si ka rawn lut zak te an ti ta a ni. Kan gallery an rawn kal lohna tlangpui kan sawi anga show kan nei a. Lo leng rawh aw, lo kal rawh aw kan ti ta tiraw. Khati laiah khanin i An rawn kal hriatna chan chu a to awm em mai lem ziah chu an ti ta a ni. Mahse, reasonable price hi kan nei ve hei a man awm tawk maw? Entir nan ngaihtuah ila hei mithmul kan va pawh tir ta tiraw? Mithmul pawh chu a harsa lutuk lo mahse a thiam lo tan chuan a har a thil engkim hi. Kan pe mai an inchhiar zat kha. Lem ziah te pawh kha khatiang khanin kan inchhiar a chuanin a then chuanin tunhma te chuanin ih a thlawn tur an ngai, min lo ziah ve, min lo pe tih vel hi ang kha bill kan pek a ngai a, ka material ka lei a ngai a, a thlawn chuan theih vek lo. Amaherawhchu chu kan duhsak zawng te kan va chawimawi ve nan chuan kan lem zak chu kan pe fo maw khang ang kha a ni ta. Ih chutah chuanin mi idea hi copy lo hram hram ang u chuan mahni originality hi neih tum ila ih hei thusawiah te pawh a nih vek hi lehkhabu ziak hla phuah pawh maw originality hi ka ngaipawimawh number one a ih chuanin Thlalak te pawh maw? Thlalak thlalak leh hei i thlalatu te pawh artist an ni ve tho a, tam takah maw an ni vek kher chuang lo a, amar chu artist an nih theihna kawng tam tak a awm ta a ni. Khatah khan an thlalak te pawh an rawn pho chhuak ta tiraw Facebook ah te mawi deuh deuh kan lo like kan hmu ka download thin chuan anmahni pawh ka dil a ka hei reference ah te ka hmang duh a idea lak nan ka duh i phal em ka tia ka dil a an phal a, phal tak an ni an fel lutuk an photographers te pawh maw i tah khanin aw Ka an lem a ka ti sorry sorry ka lem ziah kha ka lo hralh ta a ni. Ka pe thin pawisa tlem a zawng hei ka hralh a kuva leina tur pawisa leina tur ka pe ve thin. Ka kan in respect a ngai chu chu in respect na hi kawng hrang hrang a awm maw inzah derna inzah tawn na hi tah khanin hei ih sorkar ang te pawhin ih kan Kan in promote zel a, tlan a, i a society ang pawn in ngaisang der ang u. Kan in ngaisang lo a ni pawn tawn ang u. In ngaisang tawn ang i tawn ta ila chuan. Selna ai chuan fakna hman i ching ang u. A dik chiah. Chu chu i ka sawi duh tlangpui chu nia maw. Chuanin maw charity chungchang khan a chin khanin maw ka la sawi zo lo ta kan sawi lawk ang a. I hei pump ah te pawh khan kan tel ve zauh zauh a, khangah te pawh khanin ih face painting te kan tia maw, ka naute hi ka fak duh lutuk a maw, Sangkimi te ho te Samuel te leh mi dang dang an niang chu an rawn thawk chhuak ve thin nih chu maw, charity ah khan chuan cheng khat mah hi an beisei lo a, nilengin ti khanin an va ziak ve a chuan kan hmuh ang ang kha kan chhung lut ve thin tanpui nan khan maw, chungte pawh chu nia chuanin Ka painting an auction a tianin tanpui nan ang chi te pawh eng eng emaw ka ka thawh ve nual tawh a, ka lo hre leh tawh lo a, tunah khan ka hre chhuak ten i min an lo hmang tangkai emaw kha kha khang kha midang pawn i kan painting te hi ui lo ang u tanpui nan hian maw a chhan chu lem i lemziak tu te kan harsa ve nia mahse. I kan lemziak kan va thawh khan mi hausa te khan an lo lei a, khami sum kha a aw ti khan a chantir thei a ni tih te kha kan sawi duh nih chu. Chuanin i talent tha tak tak harsa tak tak an awm a, heng te hi kan hmuh chuan kan hriat chuan tanpui hreh lo ang u chuanin kha khanin kan in build zel ang a, art te chu a thleng darh zau a nia aw. Chuvang chuanin i kan ram hi maw Mizo hi hnam dang hian min ngaisang dawn ti zawng khan chiang. Aw a lawmawm hle mai hei a mawi Vawiinah a hun chep tak karah vawiin ni a hun tha tak mai min pek avangin ka lawm a. Pu Modi thleng pawhin i a painting a hlut zia teng te kha kan sawi duh a, a lem a ziak a, mawi an ti tlang a ni. Khawvel Mizo te chuan kan lo hmu vek tawhin ka ring a, i i internet khawih chin chuan kan hriat ka ring. Khatiang khawpa i milar a ni tawh a, amah hian a sawi ang khan i ka thil tih hi min to tura an ngaih avang ten Min tlawh hreh te pawh tam tak an awm a ni tih sawi ang khan mi tam tak chuan ni e i hei a to ang te kan ti nghal ngawt a, a to tur pawh a ni reng a, amaherawh chutah chuan affordable price kan ti a, i a hniam zawk te pawhin a sum nei lo zawk te pawhin a kan pocket money ah pawisa lo tam lo a nih palh pawhin khatiang ina kan lei theih tur ang hisap pawh khan tereuh te te thlenga lian thleng khan a siam a ni tih lai kha i I i lei theih khawp ang kha chu a lo siam ve zel ang tih lai kha. Kan ngaisang nih chuan in pawh kan ngaihsan zawng chu kan lei thei lo tiraw. Tin amah i amah kan ngaihsanna vang ringawt pawhin a thil siam hi kan kawl ve hrim hrim ang tih ringawt a han kawl te pawh kha i in la hlut pui ngeiin ka ring a chuvang chuan i inchhir ka ring lo. Chuvang chuan lo dawr sup sup ro tih lai te kha ka sawi duh a. Phone number te pawh kan rawn dah ang a, ka tang te pawh chuan in rawn phone ang a, in lo dawr thin dawn nia tih lai kha kan sawi duh a. Vawiin nia mah i live a kan inkawm thei hi ka lawm tak zet a, tin min thlir tu te leh min lo view tu te, kan youtube min lo hlut sak thin tu te, ka channel min subscribe tu te zawng zawng kha in zavai chunga lawm thu kan sawi a. Next video ka inhmu leh vek dawn nia. Yes. Bye bye.